Awle hei vawiin ni ah hian kan Catechist Pu James Romandinga kawmna hun kan nei thei dawn a, vannei kan inti hle a, keipawh hetiang ang kohhran rawngbawla Catholic rinna lo puang hmasatute Zoram dung leh vangah hetiang kawm theia kan awm te hi nihlawh ka inti hle a ni. Ani hi Serchhip a awm a ni a, tunah hian Catechist-ah a chawl tawh a, chuti chung chuan Zoram hmun hrang hrangah rawngbawlna te neiin a la zin chhuak thin a, ih pa ropui tak a ni a, vawiin niah hian eh Catholic ten a thusawi te ngun takin min lo ngaihthlak sak ula, ah a ngaihthlak nawm dawn a ni tih kha kan rawn sawi hmasa a ni e. A nih Pu Manding in chibai phawt ang aw. Kan han in chibai takah chuan kan Catechist tan pirh vela I U Gilbert te nena kan bial fan te lung a leng hle mai a, mittui hnai mai lo awm le. Ni e, tuna a sawi hei Gilbert a tih kha kan unau a upa ber a ni. Tichuan zawhna ah lut nghal dawn mai ang aw. I pian leh murna leh chhungkua chanchin tlangpui min han hrilh ta che. Nia, Keini hi Thinglian khua kan ni a, ka pa hming chu Dominic Saingura, ka nu hming Lucy Chalkungi a ni a, unau sawm kan ni a, kan unau zingah damah chuan a pathumna ka ni a. Tichuan, kan pianmurna lamah chuan tiang khan chhungkaw hung ve takin kan awm a. Chuan kan unau zingah hian pahnihin min boral san tawh a, tunah hian pariat kan la dam a, panga Aizawlah hian an awm a, a dang pathum chu Serchhipah kan awm a. Chu chu kan pianmurna a ni a, tin sangkhat zakua sawmruk paruk thleng khan eh keimahni khua Thinglianah kan awm a, grouping khan eh Thinglianah chuan let leh lovin ka chhungte Aizawl an pem thla a, kei Ketakisa ka tan dawn avangin Serchhip Bialah awm tura ka nih avang khan ka zui thla ve ta lo a, ka cham bang ta a ni. A nih leh i inchhungkua chanchin tih ah khan engzat nge fate in neih le? Tunah hian kan fate hi mipa pahnih leh hmeichhe paruk an ni a, rambuai lai khan kum thum mi lungpho a kan awm laiin kan sun ve a, chutah min zawh kan sawi takah chuan chumi kan sun tuma kan fapa thi chanchin chu tlem te han sawi lang ta ila, rilru a lo lang tlat mai. A hrisel lo a, a chak lo hle a. Tukhat chu kan nu pawn atanga lo lut kha tap chakah ka lo thu a, Mapuia i la kai tho na nge? a rawn ti a, La kai tho lo ka ti a. A va kai tho kha a rawn pawm phei a, Kha, ka pawm duh zawng a ni hauh lo mai a ti a, min rawn hlan a, a thi tep kha a lo ni a, a lo meng pual reng tawh mai a. E khai, tawngtaina buan la vat teh ka tia a rawn la a, tichuan kan chhung khan kan kil atian ka pawm a, kan tawngtai ta, thlarau kal mek tana tawngtaina kan neih kha maw? Kan tawngtai malh malh a, kan zawh dawn tep ah khan a chat thla ta, a thle ta bak mai a, kan nu kha a tap a, la tap suh i zo lawk ang ka tia, tichuan kan zo ta a, e kha kha Thlamuan thla hi ka ti em em mai a maw? Thih thlarau kal mek tana tawngtaina kan tih te kha a lo va hlu em tih kha i tuna fa kan neih zat in rawn sawi a, hmingte kan hriat kha chuanin ka rilru a lo lang a, sawi loh theih niin ka hre lo kan sawi a nia. Tin, khatiang bakah khanin Father Buzo khanin a thil sawi pakhat chu Father pakhat foreign-ah thi a, A chhungte kha an va hrilh a, airport a thlen hun tur darkar nen an hrilh thlap a, a nu chu hmuak turin a kal dawn emaw an tih lai khan motor an buatsaih kha biakin lampangah a kalpui ta daih mai a, tah chuan airport atanga a lo thleng kha. Airport a hmuak ve lo chuan ina thlen rualin a thleng phei ve a. Engati nge hmuhna maw i kal dawn kan tia, ram dang i kal daih an tia. A, Father hi he biakinah ngei hian Pathian hnenah ka hlan a, tuna a hnuk chah hnuah pawh hian Pathian hnenah heta ngei a hlan hi ka duh zawk vang a ni, a ti a. Kha khan ka rilru a hneh em em a, zirtawp ni a thi a nia hming te kha. Pathian ni chuanin Father Buzawna a sawi kha ka ngaih pawimawh em avang khanin kan chhungin kan inkhawm ta a, a tuk tuk leh a nih chu. Mahse, inkhawm hma khan an lo kal fe hman a mi kha. Inkhawm kha ka lo tum ruh em avang khan Heti hian lo awm ula kan va inkhawm anga min lo hrethiam mai rawh u. Kan rilrua kan duh dan a ni tlat a, biakinah Pathian nena va inhlan kan duh a, kan lo hawnah kan inkawm dawn nia, thei theiin lo awm dawn nia kan tia kan kal ta a. Thenkhat chuanin a at thlak mang a, aw Mandinga hi a fa thih pawhin an nu ṭah pawh phal lo nia mawle. A tukah mai biakinah an inkhawm san vek leh nghal inleng kal te an tia tawrh chu hrehawm ve ang reng viau mahsela a thlamuan thlak khawpin ka hria. Khatiang te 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 kha kan chhungkua min thihsan tu ania kan sawi tel duh a. Engemaw lo tangkaipui ve an awm chuan khang kha Pathian nia inkhawm aia khuar in kal Kan hrat viau te pawh hi a tha ber em tih ngaihtuah zui nan pawh a thain ka hria. Aw e, ni e, thih hnua thlarau in tawngtai sak te hi keini Roman Catholic ah chuan kan uar a tiraw kan tih ngei tur pawh a ni a, ih keini a dam lai ten ih thi tawh thlarau tawngtai theihna kan nei a, kei kan tawngtaina vangin Pathianin vanramah a hruai lut thin a ni tiraw? A ropui hle a ni, a thuchah chu kha in lo hre reng dawn nia. Tichuan ih engtik atanga Catholic a awm nge i nih le? Sawi tur a tam anga mahse in lo thei lo deuh tawi tein kan sawi ang aw. Ka pa hi Catholic thinglian khua dintu a ni a, a thianpa Hrangthankuma nen naupang tlem a zawng nen naupang tlem a zawng kan tih zingah khan Chhingchhipa Sister Flory Chalziki nu Pi Buangi kha maw a tel ve a. Khangte nen khan Sangkhatzukua 26 khan Catholic an lo dinin biakinn an sa tan tawh a ni. Chu chu Thinglian khua lungpui hmunah a ni a. Khat atang khan ka pa hi Catholic tui mi tak a ni a, Father te lo chhuah hma khan lehkha thiam vak lo amah inzir chawp ve ngat sikul pawh kal lo khan primary sikul a din a, min zirtir thin a. Father te lo chhuah khan chu chu Catholic sikul ah a rawn chhunzawm a, a ni Ketakis ah a tang ta, zirtirtu dang U Sawihlira te hoin an chhunzawm ta, Catholic sikul ah an hmang zui ta. Chutiang chu a ni a. Chuvang chuan ka pa hi tlangval a nih lai atanga Catholic lo dintu a ni a, ih a Catholic khawp mai a, ih nuihzathlak ang reng deuh a nia, a fa hmasa ber lo piang chu a rilru zawng zawng a niang chu tarlan a duh a chu a hming an sa a, rawn pawp chung a hel lo a, a ti ngat a ni. Pope chunga hel lo tih chu Pathian thu zawng zawng zawm duhtu a ni tih kha a pawm theih ta a. Chu bakah a kohhran awmna kha a chiang a, a lungawi hle a ni, a chhuang hle a ni tih kha a ti lang a. Tin, kei pawh kan piang ve a, Roman dinga min la ti ta a. Chung lai chuan Catholic kohhran an ti ngai lo, Roman ho tin hlirin min lam a. Kohhran hming ngat a nia, ka hming a sak pawh hi. Tunah hian thenkhat chuanin Mawi an ti lo mai thei a, Roman ding ka pan min lo tih hi ka chhuang ang reng khawp mai. Roman Thanga te khan tia then ti rawh. Then chuan an tia a awm pawh an awm ve a Roman Thanga te ni e. A nih chuanin i pian tir atangin nang chu Catholic i ni maw? Ni a, Catholic kha khan amarawh chu pian tir atang kan nih bakah khanin A official deuh chuan khang hun lai khanin Father te an awm lo va, baptisma an inchantir ngai lo. Father te lo chhuah kha Sangkhajakua 47 a nia. Father Brina ten kan khua kha a tamna khua kan ni avangin an rawn tlawh hmasa ber pawl zingah tel a, marawh chu Liriat-ah Baptisma kan chang. Chu chu official a Catholic na ania. Ka hmingah pawh James a Apostol ropui ngat kha kan thlang ve a ni. I hming tawngpui pawh a ropui a lawm tiraw? A lawmawm e. A nih leh Ketakis ni tur hianin engtin nge kohna hi i dawn dan min han hrilh teh? Hei kohna chungchang hi puithiam kohna te a awm a, Ketakis kohna lampang hi an sawi rih pawh hi ka hre khat khawp mai a, sawi ka chak zawng tak a ni. Tiang hian tawh hei hi sawi tur chu ka rilruah chuan thui khawp mai a, sermon puitling ka testimony a nia maw? Chuvang chuan tawi thei ang berin kan sawi ang a, eh Sangkachakua 51 khan typhoid in thi ngamin unconscious in ni 20 chuang ka awm a, thi ngei ngei tur a ngaih vek. Thi thawh thi hnu dam leh anga ngaih ka nia. Father ten sacrament hun hnung ber min pe thlap a, doctor ten ka thih nge ring ka pa pawhin ka dam beisei reng reng lo. Ruh ringawt hian ka dam chhuak ve tawp mai a ni. Mahse, kha kha ka tuarna khan thil tha min hruai chuang hauh lo va, kum khat leh kha ka zir thei lo zui a, chu chu ka lo dam a pangngai ka ni mai a. Amaherawh chu Sangkhat Zakua 58 ah lehkha ka zir leh tawh a, tah chuan khama tla tur kha a chhan damin ka awm leh a tawi zawngin maw i tla lo chiah chiahin hmun rem ka zuan kai thei lungpui ka tawlhna ah khan. Chutah pawh chuan result a awm chuang lo, ka tuarna chauh khan a ral. Tuarna phenah Eng nge ni awm thin an tih kha? Malsawmna an tih kha maw? Ka la dawng reng reng lo. Chuvang chuanin Sangkachakua 62 hma lam khan sikserin rei tak ka na chung te pawh chuan a la awm chuang lo. E ama rawn ruk hniah khanin silai nen ka ram vak a, Ka ram vak hlawh cham khan zawng tah rah deuh mai ka hmu a, lawn a har vak lo vang ka lawn chhuak kak pui kan thleng chu a sang ta deuh a, thing dang ai khan lo sang tawh deuh a, a thaw vui mai a, thing lawn ngai lo kha chu ka zam ta. Hetiang kak pui ngil kha ka lawn ngam ta lo va maw? Khatia lawn ngam ta lo chu ka ding a kan thlir thin a, rah tup mai si a, umm khatia I chem kha ka nei tha ang reng bawk a, a kak pawhin ka ding a ka rawt tawp mai ang ka ti ta maw? Kan rawt tur kha ti hian hetiang ka vuan hetiang ka sat rem ve tho a ding chungin tah chuan hmun thum a then hmun khat ka rawt ka a hnuai ka dawp nghan emaw in tih ah khanin hei thangthar chuan hnuai dawp hi an hre lo mai thei a, thing kan kih dawn a a hnuai lampang reh hmasak kha a ni mai a maw? Kha kha hnuai dawp kan tia He lampanga chung tuk kan ti kha zanga kan zuk sah leh kha a ni mai maw? Tiang khan ka dawp hmun thum a then a hmun khat vel ka dawp ang tihah khanin tiang kan kik keuh kha tiin ka kuah reng a, a perh ta thuai mai ka rin hma mah khan maw? Chuvang chuan a mi perh luhai kha engmah ka hre ta lo a, kan harh leh chuan zawngtah khatianga perh then pawh kha a lo reh. Hman tawh a ni. Rei tak a ni thingkung khan tia ka awm. Engmah hre lo in ti hian ka lo inzep a perh zeh ang maiin helai ka awm hi tian a inzep a a thi phung nge nge maw. Tah chuan zawngtah bulah chuan ka chhuk thla thla phang tak kha tia awm ka nia vang khan kan tawngtai ta. Ama khawp mai kan thla phan mang an lai lamah kan hre leh hre leh si thin tih te chu a lo dik na meuh mai. Sadai ek zing kan thingthi a kan tawngtai kha a tul zia pawh ka ngaihtuah lo, ka chhuk tha thleng kha ka thingthi hnawk mai a. Chung lai chuan mahnia mimal tawngtaina kan la hmang ngai lo va, Catholic tak mai khanin sadai ek thingthit chung khan Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingin Amen. Kan pa vana mi chibai Mari ropuina kan sawi chhuak kha mi chhung khan vocation chu ka dawng ta a ni. A vang chu a hma zawng zawng khan zirtirtu te ka ni a, kohhranah secretary te ka ni a, thalaiah leader ka ni a, khatianga engkimah hlaah te ka hruaitu ka ni vek a, ka langsar ve em em a ni kan khuah chuan. Amaherawh chu heta zawngtah bula kan tawngtai lai khan khatih chhunga Keimah kha chhung lampang nun takna kha maw? Ringtun a nun a nunpui tur hei TV an sawi fo ah hian thu tisa chantir an tih hi a tak tak pha vak lo a, a pawn langah chuan tha chhung lamah takna vak awm si lovin khatiang kha ka inhmu chiang a. Chuan chu khami hmuh chianna atang khan kan naupan laia Hei Sunday School a kan zir ti ila sikul naupang nih angin a nia kan zir maw? Thu inchang bu khatna kha kan bai hat vek a ni khang lai chuan period khatah kan hmang ve tawp a Catholic sikul ah khan. Pathian hre tur leh hmangaih tur leh a rawngbâwl turin Pathianin min siam a, nakinah hnena chatuanna hlim awm ve turin min siam a ni tih kan by heart kha ka testimony bera chu a ni ta, mi kohna a bul ber a ni ta. Khami ka by heart hmang khan ka hun hman zel tur kha hun kal tawh zu hmu chung khan hman hun hman zel dan tur kha Pathian ka hriat a, ka hmangaih ve theih nan, a rawng te pawh ka bawl theih nan Kohhran huang chhungah discipline a ka vawm khan ka hre thei deuh anga kei keimah mimal pianpui hi a tha lo em em tih ka hre bawk a maw? Ka all round ve engkim mai ka ti thei mai zel a, khatiang chi kha ka nia vangin Pathian hre tur chuan Kohhran huang chhungah Hmangaih let ve theihna pawh khatah, a rawngbawlna pawh Kohhranah khak zawng zawng ka ngaihtuah khan Ketakistan Kohhran huang chhung awm ve duhna ka nei nghet nghal a ni, Zawngtah bulah khan. Chu ka nei ngheh nghala chu ka tan thlengin kan sawi mai anga maw? Father Buizaw khanin min lo rem tihpui ta, ka pa in a rem ti bawk a, ruk thum leh ruk li leh ruk nga kha Khatih lai chuan Father te khan, a bik takin Father Buizaw kha Pathian thu thiam a nia, sawi sawi fiah thiam bik a nia maw? Zoram puma Ketaki kha an lo kal khawm vek a, Chingchi bialah khian training a neih tir thin a, an training zawh chin chiah kha an zir tir thin a ni. Kum leh an training leh a, khatiang khan an training apiang kha an zir tir chauh, an training loh kha I Pathian thu an va puang chhuak ngawt ngam lo, an phal lo Father ten. Pu Kuang leh pawh Father in a hau a, va hri leh vek rawh, nge chutiang te ti mai mai a tia, chutiang deuh chu ania khang lai khan maw. Aw fimkhur e aw, chuvang chuanin kum thum ruk thum leh ruk li leh ruk nga ka train a, zirtirtu ni chung khan ai kal ka la maw, chingchhipah training in ka awm ve a ni. Tikhanin Zoram puma ke taki zing khan Ruk ruk training leh tur ka nia chutah chuan ka training zawh lunglei a awm turin Father Buzo khan min ti thlap a maw? A ngai pawimawh khawp mai chhim lam ram thimah i awm dawn nia. I theih tawpin ka pui ang che min tia a phur khawp mai kei pawh ka phur bawk a maw? Tichuan ruk ruk chu a lo thlen a kan training thei ta lo va, zirtirtu pawh a nih theih lo va, engmah a nih theih loh kha tih lai khan a buai tawp mai ni. Kan awm tawp mai theuh a mahni awmnaah khan. Tah chuan thil lo thleng ta chu Thinglian khuah kan ni a, tah chuan vcp tang ngam khan awm lo a, a tlan chhe daih mai a kan vcp kha. Sipai an lo kal pawhin ramhnuai mi an lo kal pawhin kawm tum uma leh khaw aiawh a dawr tur kha kan nei ta lo a ni. Tang ngam an awm si lo va, min rawn sawm thin a, ei a la tlangval a nang i la tha lai a, i awm ber a i thisen in a zo ang sipai dawrah pawh ramhnuai mi dawrah pawh A tlawm ngai la VCP ah tang hram teh an tia vawi ruk min rawn sawm a maw? Mahse kan hnar zel a kan duh teuh lo a ni. Thihna thih mai theihna kha anian kap hlum thluah tawh reng a VCP kha maw? Sipai ho khan an kap hlum a ramhnuai min an lo kap hlum ve bawk a maw? Tubo leh do lung karah awm tak tak kan nia tunlai thangther an hre ve tawh lo va, ram buai lai hreawmzia kha chu a hre chiang ber zing ami kan ni pha ve ni. Chuvang chuan khatianga VCP kha tuman an duh lo. Tah chuan kei pawn ka duh lo vawi ruk kan hnar tawh kan ina pa ho lo kal kha. Mahse vawi sarih nan lo kal hma khan kan chhungkua ka pa tang kan ro chun ve Roger i sawi chhungkua kan nia. Tlai lama chawikhama kan sawi zo kha kan sawi lai atang khan ka rilru a lut a. Hetia pa hona VCP tura min rawn thlem fo hi Pathian tirh an ni mai angem? Lungleiah a rawn bawl tura inpe tawh ka nia, kan bawl thei lo a, tun hi ka bawlna tur atana a rawn ruat a ni thei angem? Tih khan ka ngaihtuah ta, ka ngaihtuah ngaihtuahna atang khan lo kal zung zung a, keimah leh keimah kha Pathianina ka thawh tura a ruat nia ka pawm ta, ka inti Mosia ve tawp ta mai a maw? Chuvangin Mosia ang khan ka inngai ta a ni. Tah chuan Pathian hmingin Mosia ang khan VCP a ka tanga kan khaw buaina hi ka theih tawpin rawngbâwl nan ka hmang ang ka ti a, ka VCP ta. Ka VCP khanin A hminga thil ti a nih avang khanin ka tluang em em mai a, entirna pakhat min hruai zia kan hrilh ang cheng a. Vawikhat chu Lungpho VCP Pu Lalhlira leh Rulam VCP nen kan pathum khanin eh. Sipai order anga thil kan tih theih loh silai kan pek luh theih loh avang khanin Bengarah min hruai lut a, Pu Hlira khan hruai hmasa ber a lungphaw VCP kha an vaw hrep a, an dawpnaah khan an rawn zawn chhuak a ni. Rulam VC an hruai leh a, ani pawh kha an vaw hrep a, An rawn kaih kuah chhuak a, a zawn chu an zawn em lo a ni kha chu maw? E, zak leh zakah hian an rawn kaih chhuak a tikhan zawn thlak chu ngai leh tho va maw? Kei kha min va lut ve ta mak deuh mai chu. Mi dawptu khan ti hian ka mit an kawl pe khawn var hian min chhun a, rei taka chhun a, hetiang A chhun thlak ke rek thleng khan ke phah an chhun ngar ngar a chho leh ti khan vawi li vawi nga lai min ti a ni engmah sawi lo khan tah khan a sawi duh kha inkhawram chhunga silai awm enga tinge in rawn dah duh loh tih ringawt kha a ni an zawhna maw awmin an sawi a kan hre bawk lo va kan hmu bawk lo va maw vawi tam chu kan sawi anga khatia mi rawn en kha maw min zawt kha. Kan khawram chhungah a awm lova, theih tawpin kan zawng a, kan hmu bawk lova, awm bawk lova, dah tur a awm lo a ni sap ka ti a maw? Khatia ka ti kha ti hianin hei anmahni khuma thu ka nia maw banker-ah ti hianin ka thu a, sang urah hian heti hemi level daih hi niang ka thutna kha. Khatia kawl phe min chhun reng chung khan ka awmah hian mi rawn tlawh a. Awlsam deuhin hetia rawn tlawh rual rual khan tiang ka tlu mai a khumah khan tian ka ka tho leh a, mi tlawh leh tawh chuang lo a, chu chiah chu kut min thlak. Chungte chu Pathian min puihna ah ka ngai lo thei lo va maw, a hming a tih a ni tlat a. Chuvang chuan kha vang liau liau kha ka nia ka fel vang a ni lo, engmah himna tur sawi pawh ka nei chuang lo, mi sawi ang bawk ka sawi a ni. Tin chu lo leh chuan Thinglian khua kha an hal dawn a, Tah chuan an Major hnenah ka va kal a, Aa Major sap, India ram pumpuia lal ber aiawhin tunah hian kan bulah ro i rel a, i thu hi Pathian thu ang a ni. Ringtu kan ni a, khawngaih takin Isua Krista hming ka ngen a che, kan khua i hal hma hian Kan bungrua hi mi rethei te te kan nia min lak chhuah tir phawt la, khuai hal tho dawn alawm i hal dawn nia ka ti a, a aw hmiah mai ni. Kan duh tawkin kan bungrua kan thiar chhuak a himah i min khawmna lungphaw mel ruk lek ania kan chhawm phei vek thei a maw. Thingphel te chu lungphaw pawh bawk te khan kan phah thuah mai a ni. Khatiang kha Pathian min hruaina hi a nasa em em a, tam tak sawi tur a awm a, kha kha chu VCP han nih tak a Pathian hruaina ka dawn a ni ta maw? Chu Ketakis tang tur ka nih avanga i la thawk thei si lo. Pathianina ka tana a ruat nih a ngai a, luh chilh ka ni a, min hruai tak zetin ka hria. Chuvangin tu hnu zel atana pawh hian kha rawngbawlna kha bul intanna leh Pathian ka rinna ti nghettu ah tang ve zel a, ka nunah pawh hian min ti hlimtu ah tang ve thui khawp mai. Khang kha ka rawngbâwl tuna min zawhna min chhanna tlangpuiah chuan han duh tawk phawt ila. Umm a nih chu. I Pathianin a duh che a, a rawngbâwl turin a ko che a, chu thihna Ngei ngei tur unconscious ten a hun rei tak i awm a tiraw mahse damna pe zel che a khatiang khan khamah pawh tla chiah lovin tiang khan a hun taka veng zel che a tin VCP in nih te pawn chu thiante dang an sawi sak lai pawn nang chu khatiang khan Pathianin a hum zel che a a ropui hle mai rawngbawltu i nihna kha a lang zel a ni tiraw. Umm ni e dik khawp mai Pathian thil tih theihna Amah a inngah ngamna ah chuan engmah hlauh tur a lo awm lo. Hlauh tur a lo awm miah lo a ni tiraw. Chuan a nih leh Ketakis i nih chhunga i rawngbâwl dan tlangpui kha min han hrilh ta che. Eng pathumna maw? Palina. Ketakis ka tan hi chu ka sawi tawh ang khan Father Buzoa hun lai atang tura inbuatsaih fel kan ni a. A nia hawnga thlaktu Father Thirumala kha Sangkhat Zakua sumruk leh pariatah a lo chhuak a maw? Tah chuan Rukkua khan min rawn ko ta Father Buzoa sulhnu chhui khan Rukkua February thlaah Ketakis-ah min appoint ta a maw? Tah chuan ani nena rawn kan bawl chhung hi Eh, a rei ve viau a kum nga Ruk kua atanga sarih nga thleng a nih chu maw? Eh, khatiang kha kan bawl dun a. Amah nena kan bawl chhung hian tawng thiam hauh lo lo chhuak a ni a. Ih, nichina ka sawi tawh khan i U Gilbert-a kha thil harsa deuhah chuan tawng lettu ah kan pun thin a maw? Eh, a tirah chuan kan awm ho a Father Bangla khi kan lu a kan pathumin. Tikhan Ni tina conversation leh eng eng emaw ah khan tawng kha ka zirtir a father kha. Ani pawhin sap tawng min zirtir ve a ni tho va maw? Tikhanin kan inzirtir tawn a, sap tawng hi ka thiam hauh lo maw? Mahse ka zak thei lo a, ka sawi ve mai zel a. Training tura ka kal dawnin kan father Chalila khanin zawh Imphal atanga Hotute rawn zawhna a chhanna chuan sap tawng understand em an ti a. A sap tawng chu a duh duh sawi thei. A thiam e thiam lo pawh ti duh lo maw a ni reng a. Sawi theih lo hi ka nei bik lo ka duh duh hian ka sawi mai a maw. Chuvang ka buai ngai hauh lo sap tawngah hian. An hre ve zel ka sawi apiang hi maw. Chutiang chu a nia. Chuvang chuanin sap tawng kha ka zir chho ve zel bawk a. Sangkhazakual 65 February thla atangin 75 Serchhipa indan thleng khan Chhingchhipah ka awm a, kan inhrawn a nih chu. Khatih chhung khanin upa te leh leader te, zirtirtuten emaw hemi liturgy lampanga Father leh Catechist hnathawh kha puihna an nei mang lo reng reng. Kan ruahman fel vek a ngai. Clerk ang kan nia maw Catechist kha. Typist ka hna a nia. I tawng leh ka hna nia chu a harsa deuh a ugila kan pun thin a maw? A naranah chuan keimah ka let ve mai a, tikhanin khang lai hunah chuanin i Ketakis kan rawngbawlna kan chanvo hi a tam khawp mai a, First Communion a tul hunah kan zirtir vek a, rei tak kan zirtir thin. Kan ti mai mai ngai lo. Inneihna kan zirtir bawk a, kar khat vel kan zirtir thin, hna dang ti hauh lovin. Tin, chung bakah chuanin ih innemnghehna te pawh a lo ni zel a maw? Khatiang khanin khang kha awm hun apiangah rei tak tak kan zirtir a hna kan neih tawp thin. Chu bakah chuan kan bial a zau em em a, Seling a tan bun khitah Champhai kel kang hnah a lan maw? Khi lam zawng zawng Khawzawlah Hetah Lunglei tlang hnungah Saiha thlengin khang kha kan bial vek a nia, an awm ve reuh si a maw? Khuang thingah te pakhat chauh aw, pakhat chauh te pawh kan tlawh ngai tho tho a, aw khatiang khanin kan bial fang hi thla khat te kan thang thin a maw, motor kan ken pawhin Champhai lamah te pawh khatiang kha nia. A hau tak khawp mai a, chutia bial kan fan chuan eh bial kan insem ve a Pu Chawhnuna kha Chawngtlai a awm a kei hi Chingchi pah maw? Khatia bial kan insem khan Pu Chawhnuna bial a fan dawn khanin tawng lettu a ngai a ka kal ve a ngai a, keimah ka bial fan bakah Pu Chawhnuna bial kha Father rualin ka fan ve ziah ngai bawk a maw? Entirnan Sangha Chakua 73 khan Serchhipah kan lut thla tawh a. Chumi kum phei chuanin Father nena rawn kan bawl danah chuan kan inzui reng a, office ah ka thawk reng a, zan 21 chiah kan inah ka riak. Zan 21. Chu chu a rei lo khawp mai. Chungte pawh chu lunglei kan kal dawn a, kan riah phei te nena chhiar a la nia maw? Bial fan pah a kan riah te a la nia. Khatiang khawp khan kan bawl ve a, chuan khatiang anga bawl khanin hun kan hmang a, 75 ah Serchhip kan in dang ta maw? Khang kha IMS ho in charge an han lo ve a, min han enkawl a, an hnuaiah khan kum rei fe kan han thawk leh a. Father Thirumala hun lai kan tho ang bawk khanin engkim kha a la ngai reng a ni. 1980 thleng khan Father Arula khu tawng leh a ngai rei khawp a. Serchhipa kum 13 a awm a maw? Kum 13 a awm chhung khanin tawng leh sak zel a ngai a, hetah a kal dawn kum hnih vel, Aizawla chhuk thlak hma kum hnih vel kha let mang loin a ti ve ta zawk zawk a maw? Chutiang khawp chuanin tawng leh hna leh Bishop Sargular leh Paris Sargular te pawh kha lehlin ngai vek a nia. Kha kha keimah ka tih theih loh deuh chuan tu tu emaw Gilbert te pawh an nia kan pun a maw? Tikhan kan lehkha ka type a ka thawn chhuak vek a khang a peon hna nen Tlak hna nen aw engkim kha Father bulah khan tih vek a ngai ringawt, engkim kha ding a tih kha ni vek mai a ni aw. Chuvangin ka sawi ang khan zan 21 kan riak te pawh kha a awm ve tho. Chulai phei chumi kum tak chuan be ek in kan nei lo a, mi ek in kan ṭawm a. Kan nu khan a a hreawm em mai, mi ek in ṭawm reng mai chu rawn sa lawk teh a, Father han dil mai rawh a tia, chung te pawh chu Pu Rochhunga sak tir la A hlawh tur kan pe mai dawn ni a tia. Khatiang zel kha nia mi mi dawm tlat zel a maw? Chuvang chuanin kha ang kha a ni a, Ketakisa rawngbawlna chuan sawi dawnah chuan a hau tak khawp a, a tam khawp mai a. Thil dang kan ti hman lo, amaherawh chu i nakinah pawh sawina remchang dang pawh a lawm mai thei a. I kan hlawh tlem em avangin in lampanga tih tur kan ngah ve lutuk a maw? Hun awl hi kan zawng ve ngar ngar a, zing khaw en atanga i chaw ei thleng hi hnathawh nan ka hmang ve a maw? A chang chuan thing ka kit anga ka ek anga naupangin an phur anga an sikul fee ah sister te an pe anga khatiang te kha englai pawh kan nei a ngai a, chang kan nun leipui a nei a khang te kha zingah ka tho ka thlawhpui ve chang a awm a maw? Khatiang khanin I hun awr kan ni lo, zing mas te kan kal kan kal ngam hlei nem, kan kal ngai lo. Avang chu hun kha kan mamawh lutuk. A dik tak chuan han sawi la, zing chawi khamah ka han kal a, i tih tur ka ngah em avang khan a hma theng ber a haw hi kan duh ve a ni. Tan dar thum velah te chuan tih tur tih zar zar a haw a, hnathawh kha a tul ngawih ngawih mai a maw? Chuvang chuanin. Khatiang khan a awm tlangpui a, nuihzat thlak deuh chu Father Daisy la hawnga assistant kha Paris priest atanga tlema ka haw hma thin te leh a duh aia ka kal tlai deuh thin te kha min warning ta a, office angin thawh tur nia dar ku atanga dar nga thleng hi awm ve rawh a ti ta. Ka ngawi mai a, mahse ka kal thei chuang vak lo khati khan. A hnuah min ti leh a, tah chuanin tiin ka ti ve ta, Father tha i ti tak tak ang maw? Office anga kan thawk dawn nih chuan holiday an nei a office kal ho chuan inrinniah te i chhun zan zawmin an thawk lo a, dar ku atanga dar nga an thawk a ni mai a, chu pawh chu haw chang an ngah an ni pawn. Tunah i ti tak tak a nih chuan agreement siam ila, mission tura kan kal hunah hriang tlang kan han thleng anga, dai anga hnuah chuan ka mu daih anga i tawng tunge let ang. Zingah kan tho anga mass sawi a ngai anga tunge buaipui ang che. Dar kaw hma a ni si a, kan ti a ngawi vang vang mai a. Chhan ngaihna hre ta bik lo a ni. Mi chhang chuang lo khanin kan tawp ta, mi hau zui ta bik lo a ni. Khatiang khawp khanin hna kan duh ve em em lai khanin i hah takin kan thawk tho a ni. Nitin ka kal ziah, tin entir nan in sak lai te pawhin keimah ringawtin Zing khaw en tir atanga thawkin office kal tho siin maw tlai ka hawnah ka ti leh a, keimahin ka sa zo vek hlawhfa ban thlang sei lutuk mi phunpui turin pahnih ka ruai a, rangva ka la chih ngai lo avangin rangva chih tur mistiri ni hnih ka ruai leh a, keimahin ka sa zo vek in tuman min pui lo. Zing karah hlir ni ka thawh tlaiah nen maw? Tiang khawp khan hna kan thawk a, eh, kan sawi ang khanin 170 kan hlawh a, 60 in buhfai quintal khat kan lei tawp a, kan tla ve a ni mai a. Khatiang khan i avangin hna thawh tel loh chuan nun ngaihna awm hle nem. Chu chu a tlangpui chuan duh tawk rih la, thil dang sawi tur te a la awm nual hmel a. Rawngbawltu in nia i in ropui em em rualin a phenah khan in nupui te maw in nupui te ho hi an ropui ka tia i tiang khan tiang khawp khan hna in thawk a i in pawh in tlawh kha ta ni in nupui te lo buai ve dan tur zia te kha Kan ngaihtuah hian in nupui te pawh hi an fak awm thlawt a ni ka ti, kan ketakis ho hi maw i fanau lo enkawl ringawt pawh kha a hau tak ve a, tun ang laiah fate pahnih khat lek an ni lo a, nangni ho hun laiah chuan fa pariat sawm khatiang chho duah kha kan lo ni thin si a maw, a hau tak zia tur te leh nangmahniin rawng heta inbawlna Phenah khan in nupui te pawh hi Ih, an fak awm ngawih ngawih a ni tih kha kan sawi lang ve Ngawi duh a. ta chuan kan bel anga maw? Nakinah sawina hun tur atana ka lo ruat a nia, ka sawi mai anga i rawn sawi avang khan. Kan nu hi Presbyterian ruh lutuk kan khua kulmut ber zing ami an nia maw? Hei tunlai Pastor Vanlalzuata hi a nau a nia. Pastor lo kal pawha an inkawmkhawmna in a ni a, an Presbyterian nghet em em mai a ni. Ih. Thenawm hnai mai kan ni a, kan lo inkawm nge kan inngainat hnuah inneih te pawh kan duh hnuah khanin kan han rel ve a. Mahsela, Catholic a rawn awm kha a thei hauh bik lo a ni. Kum hnih ka nghak mawle. Kum hnih kha an phal lo chung kha ka leng ve ngar ngar a. A nu nau hi Catholic a awm ve a Pu Rochhunga. Chu chuan Catholic zirtirna te leh eng eng emaw kha hrilh khanin mi a lo pui thin a. Kum hnih hnuah chuan kan innei ve thei hram ta. Amaherawh chu khatia Protestant nghet tak an nihna kha a rawn awm ve duh chinah khan an hrethiam tak tak ta a lawm ve em em mai maw Catholic a nihna kha a hlut a. Tunah hian amah kha Nihna keimah chauh kha ka sawi ta maw? Kan nu te chu a hahzia chu Sangha chu ka sawmsarih pahniha kan pem thlak atang khanin ih a hriselna Pathian khawihna a zarah a tha a. Eh a tawi zawn kan sawi anga maw lova nei thin a. Lova neih karah khan sikul naupang bang ei tur sawhchiar emaw ti hrang hrang kha maw alu kan te khatiang kha A buatse dawr te kan nei a, convent kawtah in kan nei a maw? Chutah chuan a zuar thin a, a buai em em mai a ni. A nitin nun kha a tlangpuiin zinga thovanga thil zawrhna tul a mamawh bazar turin a kal nal nal anga, a lo hawng a, chaw i hman loin sikul ah lamah a dawr te a kal anga, sawhchiar te leh thil dang a va buaipui anga maw? Tikhanin Chaw pawh ei mumal lo khan a thawk ta ngar ngar ang a, sikul banah a leipui a feh leh daih ang a. Tikhanin sawmthum te a thar ve thin. Kei pawn chang chang chuan ka pui thei ta maw? Tiang khanin a hah nileng tak takin chhun zan zawmin zanah pawh a tuk a, a zawrh tur kha buaipui a ngai tho va maw? Tiang khan kan naute tan khan A nun zawng zawng hi kan nuan a hmang a, i vawikhat mah phun ngai lo. Avang chu Ketakis atang tur hian kan inngaihtuah nasa a, khawvel thila dinhmun tha tak te pawhin mi mi a hmuak ve a maw? Mahse rei tak kan inngaihtuah hnuah retheih pawh huamin kan pahnin kan lut a ni reng a, ani pawhin a huam a, a huam ang ngeiin a rethei ta reng a, kei aiin a rethei daih zawk a maw? Chuan Sangkhaw sawmsarih pahniha kan luh thlak atang khanin rethei deuhin a awm a, Sangkhat zakua sawmkua leh pathumah Lucy hian hlawh a nei ve tan chauh a ni, kua thumah maw? Mahruai hian ka pension rualin hlawh a nei ve bawk a, chu kua sarih a nia ka pension kha maw, kua riatah hlawh a rawn nei ve ta Mahruai hian. Tikhami hma zawng zawng kha chu kan nu kut Ken a ni deuh ber a. Chuvang a nia nupui te hian fak awm em em a maw? Amarawh chu mak ve deuh chu sipai kan in a lo lut thin hiam a, kan fanu Zaimawi kha upa ber a nia a thau tung mai a maw? Sipai pa khan i fanu eng emaw i pek thin le, i eitir thin le ti e mai an bai a tia. Ka aw i lo ve te tak tak a nia maw? Mai an bai bak kan hmeh ngai mang lo a nia. A a awm awm a kha ta khan pakhat te kha kan hmeh mai a, dal te kan neih pawhin pawrilh relh hian a chhum ten a chhum a maw tiang khanin ih kan kan nu hi Ketakis kan tanna kawnga rawngbawlna kha chuan a hah bakah i tawngtai pui reng tu a nia, min tawngtai sak reng a, ka zin te pawh hian min lo tawngtai sak ngar ngar a. A hritlang zung ka zinsan dawn te pawh hianin hrehawm chu ka ti thin khawp a mahse Pathian hianin khatiang hritlang chung tho peih mang lo ka kalsan chang pawh hianin ka kal hnuah hian a dam mai a. Kan haw nan kan hlim leh em em a chutiang chu keimah pawh hi ka ni tho a maw? Hei pension hnua kan kal a Father Denis te nena retreat program kan han nei te pawh hianin ka luna hi ka mu daih a ni. Mahse ka tawk a hunah khanin IPC ka ei anga ka kal tho vang ka ti a. Ka han dim chiah vel hi chuan a nuam chho nghal mai a. Tiang khan Pathian hianin mi a pui ve aw, mi a pui thin aw, mi pe thin aw, hei chu a experience ka ngah mai tai chuan. Aw, nia khang hun lai kha eh nangni rawngbâwl hun lai phei kha chu a hau tak a, ih tichuan full time tak meuh meuh khan in thawk si a maw? Chuan ih full time a in thawk Kha engzat nge i lawmman hi an pek ve thin che u? Chu nichin kha ka sawi zawk em aw? Ka tan tirh ruk ku atang khanin 170 min pe char char a maw? 170 maw? Chu Serchhip a kan chhuk sarih hniah te pawh chuan a la ni zel a maw? Sarih hnih, sarih thum, sarih li, sarih nga. Sarih nga thleng khan a nia mahse sarih nga hnu lamah khan Father Basil khanin Serchhip Parish kan indan khan maw min pun ve ta 270 zaiin min pun nih chu. Chu chu min pun min pun dan chu khat atang chuan kum tin sawm lek lekin an ti pung ve maw. Catechist training thar ho an lo chhuah khan an hlawh bik kha An tanna ka sang khatin an rawn rel ta maw? Khatah khanin kan thawh tir atanga kan area kha min siam ve ta. An hlawh ang hlawh tur khan min rawn rel ta bawk a maw? Kan la ve ṭawk ang a nia, sang chuang kan la ve a nia ti khan an hlawm ve ṭawk ang a nih chu sang chuang kan han lak chuan maw? Mahse hmanlai kha chuan tiraw pawisa te kha nia ih a tlem pawh ti ila pawisa kha hlu em a tiraw. A ni e, chung lai te chuan Duli hian chhungkaw ei tur chawhmeh kan lei thei mah le, Duli in. Ni e, khatiang te kha ni ve a. A ropui hle mai Pathian rawng in lo bawl dan hi a chhuk chho ve a ni tiraw hmanlai kha chuanin. Harsa ve tak a ni aw. A nih tichuanin I fate hi pariat lai an nia tiraw? Chuanin tunah phei chuanin i sister leh officer lian tak tak te an nia. Ketakis hlawh tlem te chauhin engtin nge i chawm chhoh dan kha min han hrilh teh. Nichina ka sawi tawh kha kan sawi tawh a, kan nu hahzia te leh keimah pawh kan ketakis hna baka hun awl zawng ngar ngar a, kan nun vena tur atana bei chho kan nia maw? A ni reng a, hentir nan Kohhran te pawh hianin ah mak ang reng tak chu Kan fate sikul tha kan han dah ve lo thei si lova, pathum te an han kal rual a, pakhat an han concession thei ta maw? A dang te chu min han thing ve ta. Khawi school ah te nge in luh tir ve thin? Little Flower School Convent ah khianin hei Lucy Chin hi an lut. A zaimawi te hei chu an lut hman lo va maw? A hmain Kan pem thlak hian MA school a lut chho tawh a, chuan an hawn khan primary chauh an hawng si a maw, a lut hman lovah Bi Thanga leh Zaimawi chu an tang a ni. Chuvangin Anjali atangin Lucy maw, an naute kha chu convent chhuak vek an ni ve. Tikhanin pathum an kal deuh reng a, pakhat min concession a, a dang kan pe ve a, kha kha fee kan tlak thei thin lova, Thing man ringawt te leh kan neih ang ang kan han tih ve khan kan tlak thei lo a, kum tawp result te an detain a maw, an tap an tap ngar ngang thin. Chung te pawh chu chung lai rilru ah chuan kan bishop te kan puithiam te pawh hi engmah dang tih theih dang nei tawh lo a, kan fa te an sikul a lut ngei si maw, tap tur khawp ah Kan rethei avanga kan han tuar chu na tak a ni. Hrethiam se chu an ṭah tir hauhin ka ring lo. Mahse tih ngaihna dang kan nei lo keini chuan maw? Kan tlak loh chuan result a lak theih si lo a. Tlakna tur kan nei si tlat lo a. Chuvang chuan tih ngaihna dang a awm lo a. Khang te kha chu hrechiang sela chu Ketakis te chu Min duat viau tur a nia, khang angah te kha chuan maw? Mahse kan Bishop emaw puithiam ten emaw khan an hrelo sister te kut a ni sia maw? Ih kan tuar hnem ve khawp hengah hian hrehawm tak tak chu tam mai. Pathian rawngbawltu nih ropuina em em chu tunah Kitakis thlatina i cheng 70 lek hlawh thin khan fanu officer lian pui pui te i nei a, i Fanu, sister, nun za a za Pathian tana inpe tawp te, I pe chhuak bawk a, tiraw a ropui a, i rawngbawlna kha Lalpan mal a sawm a maw? Heng lai Aizawlah te pawh officer lian tak tak i hlawh ngah tak tak te pawn i fate officer ah pawh chher chhuak lo hi tam tak an awm laiin nang chu hetah Ketakis hlawh tlem te atang khan khatiang khan i fate puitling tak takin i chher chhuak a, i inchhungkua ah Pathian malsawmna i rawngbawlna A zara malsawmna lo lang kha a ropui hle a, chhungkaw entawn tlak takin ni tih kha i a hriat a ni. Tiraw? Umm. A dik khawp e lawm. Umm. Khalai kha sawi belh dui la nei em? A, sawi dawn chuan sawi tur chu a tam mai mahse hun hianin mi daih lo zawng tih te ka hlau a, tin khalai khanin Rawngbawlna pawimawh zia leh hlut zia Pathianin a a ngaihmawh ber chanchin tha puan dar hna thawh hi tih mai mai ni lo a pawimawh a maw? Chuvang khatianga inpekna nei tak tak ngat te hi chu Pathian hian a ensan dawn lo. Mal a sawm dawn, kan fate thiam theihna te pe a, hna tur te a rawn awm tir a, min hna an hmuh theih loh laiin hna an hmu mai a, khatiang te te khanin A, politic ah maw chu khuma kha kha chutiang khatiang kan va buaipui ve ngai lo. An hmu mai a ni. Pathian in mi pe mai a ni. Chuvang chuan kan mamawh hi ama rawngbawltu, a ram leh a felna zawngtu te chu tu mai Pathian in i a ti hrehawm lo ang, a ti hlim ang. Rethei mahse an hlim tho tho. Chuvang aw, chu chu a kawng hrang hrangin malsawmna hi Pathian hian min pe nasa ta chuan Vui a hnekin ka lawm lutuk, ka beisei bakin Pathian in mal min sawm a ni. Chhungkua chuan maw? I inchhungkua hi in entawn tlak ka ti a, hei i keini te pawh matric kan exam kum kha sangkhat zakua sawmriat pakhat a nia, in inah te khan Ka training lai a nih chu aw. Aw, Serchhip ah matric te kha kan rawn exam a, in inah te pawh khan ka rawn thleng ve tawh a keipawh. Hei i fanu tuna sister a chhuak ta zai te nen khan kan inkawm ho thin a. Chhungkaw entawn tlak tak in ni tih kha khang lai atang khan kan lo hriat tawh te kha in ni a tiraw ka a. A ni e, a rei ve tawh khawp mai tak e a chu. Nia, khang hun lai te kha i la hre ve ang tiraw. A ni enge in hmeh thin in va awm lai chu. Kan hmeh changkang vak ngai lo teh sin maw. Mahse kan ei tui ve vek tho. Nia tiraw. Hmeh ho te pawh kha maw. Kan puar ve viau zel. Kan puar ve viau tho a ni. Umm inchhungkua entawn tlak in ni tih kha kan sawi Thil pakhat leh kan duh. sawi anga ral zuala lungpho khua khi a tun chuan hre mahse pawi pawh ka ti lo maw. An lo zin a lam ser chhip ah an nupa innei tur kha an thiante pahnih nen pali kha kan inah khan an rawn thleng ta. Kar khat chhung kan inzirtir a pali an han thleng chuan a haw chuan kut bengin kan awm aw. I buhfai kan nei tawh si lo, lehna awm tawh si lo. Mahse, Pathian ni zing ei tur kan nei a, tlai ei tur awm tawh hauh lo inrinni a min hawsan a nia maw? Tah chuan Pathian ni a tlai ei tur zawn ngai kha zing chawi hmain Pathianin Mi pakhat hmangin a za thum min rawn pe mai ni. Kha kha nia. A rawn bawl tu te chu chawhnge siam kha a phal miah lo a. Hetah ama hmangin van tirh ko tu maw a rawn tir leh daih thin a tiraw. Hei Mother Teresa te hian a chian em hi maw. Nia. Nia. Chu chu nia. A ropui khawp mai rawngbawltu ropui tak vawiinah hianin kan kawm a. Uluk deuhin lo ngaithla ulangin a thusawi te kha rawngbawltu ropui zia, rawngbawltu nih ropui zia kan hriatna zel a ni. Tichuan eh thil dang deuh hlekah kan lut anga charism hi engtik atangin nge i lo neih? A hei hi i sawi thiam a har viau anga. Kei chu hei hi ka hrethiam vak lo maw? Hrethiam lo kan tam a maw? Catholic zingah pawh hian kan thiam lo a. Hei charismatic hi a nihna tak han sawi chuanin thil dang hriat hma hriat ngai chu Korinth khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawnah hian thlarau thil pek a awm a maw? Chung chu Thlarau thil pek kha pakua niin ka hria a, pakhatna chuanin finna, hriatna, rinna, thil mak tih theihna tih ang reng te maw leh thuhril theihna te. Ih thlarau thlarau te hriat dik theihna te ih tawng hrang hranga thusawi theihna te tawng hriat loh hrilhfiah theihna te khatiang khan thil pek hrang hrang pakua kha thlarau thianghlimah hian a awm a maw? Chu chu kan dawng deuh vek a ni mihring hian. Kan hria maw hre lo maw? Thlarau thil pek hi kan dawng deuh vek a ni. Amaherawhchu a charism kan tih taka hi chu kha thil mak tih theihna te ih eng nge ni tihdam rawngbawlna te maw Pathian chu sawi theihna thil pek te maw khatiang kha bik takin charism han hrilhfiahna chuan hmanni heta Thuhriltu pakhat lo kal kha Vincentian Society a intih kha maw? Tunge hming kha ka hre lo a kha kha Vincentian Society nen Serchhip ah lo kal a, Pathian thu hrilh kha an hna a nia. Chuti a nih avang chuan anmahni society kha Pathian thu puang tura an hna a nih avang khan thil pek kha a dawng an tam ta maw? Pawta kan tih khuh khang ho a din kha a ni ta aw, a dintu hi heng ho hi an nia maw? Khuta hnathawk khu anmahni society an nia. Khulai hmunah khan i zu kal tawh mi? Vawi hnih ka zu kal aw. Chu tuna kan subject nen chuan a inmil ta maw? A bul balah tak chuanin hrilhfiah tur khan a hma lam thu kan sawi ang a. Engkim kalsanin Ketakis-ah ka tang a ka lut a. Mahse ih. Keima chakna ti mai la maw? Ka hriatna te, keima finna te, ka phurna te, khang kha ka rawngbawlna ka hmanruan ni ber mai a mah. Thiam tawk te pawh ka inti ve a, a kan father ngei te pawhin chen chen a ngai lo ke takin tang tur chuan i tawk e min tia min a point a nia maw? Chuvangin thiam tawk ve ka inngai a, marawh chu hei pastor Zuata Pastor a nih ve thleng hianin rawng ka bawlna kha a nung vak lo. Thahnem ngai tak chuan ka bawl a, ka inpe vek tho. Pastor Zuata in tih zauhah chuan Pastor Vanlalzuata hi i engtin nge in inchhun dan kha? Kan nu nau a nia maw? In nu nau maw? Kan nu chhang thumna a ni. E lo nih chu. Tichuan ani hi Pastor a rawn nih khan A hmasa berah rual tlangah han awm a, a lo pastor nghet, pro pastor in a lo pastor kha lungpho a awm a, bial thu hmunin kan awm ta. Bial kan han fang a, ka bial han fan hianin titi zui a awm teh vak lo a, kan han fang a ni ve mai a, zu atana fan hian thawm a lian thei riau a maw? Ka han kal hianin min an lo sawi ri deuh zeuh zeuh reng mai a, tah chuan ngaihtuahna ka nei ta eng a ti nge maw ni? Kan ina seilian ve mai kha nia, kei aia miina an ngainat zawk tlat na chhan hi niang le tih kha ka ngaihtuah ta maw? Tah chuan ka hre mai lo a ni. Amaherawh chu rei lo te chumi hnuah chuanin Father Arul hi phaiah a zu kal a, retreat programme ah a zu kal a, hetiang thlarau hi a rawn dawng deuh a ni. A rawn phur ta, min kaihruai ta. Min kaihruaina kha kei pawn ka tuipui ve a, Father Arula nen khanin hmun hrang hrangah retreat programme neiin a retreat programme kha ka zu buaipui a, ka zu tawng ka zu lehpui thin a ngai a maw? Nur tlangah te, kan hmunah te, khawi khawi emaw khan kan kal ve thin a ni Serchhipah bakah maw? Khat atang khanin ka tuipui ve tan a, ka tuipui avang khanin Pawtah ka zu kal ta maw? Pawtah ka zu kal chu ka hlim ve khawp mai a. Tunah aa viau lo phei la chu thil pek tha deuh dawng tur ka nia. Pawta Pathian kan fa kan chawimawi a kan fak lai khanin thil pek hei message an tih maw tiang dawng thei tur hian thil pek ka dawng a, a bul tanna ka hre lo a maw. Hei Hallelujah Hallelujah kan han tih kha ka lei hi slip ta maw, a slip tih kha chu ka sawi mi sawi ka hriat hnua ka sawi a nia maw? A ngaihna ka hre lo a, Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah han tih bawrh bawrh mai ni lo khan Halalalalalalalala chung ai rang daih chuan ka thunun theih loh khan ka lei kha a rawn awm ta tlat mai a, a ri ta bawrh bawrh mai a, a ngaihna ka hre lo ka ti tawp ngawt thei reng reng lo, mahse reh chuan tawp ve ta maw? Kha kha a hnua ka hriat leh dan chuan Pawta a an hotu pa ber Father Matthew na hetah Aizawl Ramthara pawh rawn kal kha maw? Khami na a hnua ka zu kal leh a sawi ka hriat chauh a nia. He message ka dawnna bul tanna chu ka lei hi a silip a a ti a ni. Ka lei hi a silip a. Mak maw aw ka tia mahsela Pathianin message min rawn pekna tur bul intanna a lo ni a, tikhan a kal chho a, hetiang talent hi ka nei ta a, thil pek hi ka dawng ta a ni a ti a. Thil hriatna kha a ngah a nia maw? A hriatna neih that zia chu awihawm loh khawp a nia. Africa rama rawngbawla awm laiin message a dawng a maw? Pota Maringura in chawbel lian In chawbel lian berah khan tur an phul a nia tiin a rawn hrilh tlat mai a ni. Chu chu amah khan a han phone ta maw? An han check a, an chawbel lian ber chu tur an lo dah tak tak a. Kha kha hre lo sela chu tam tak kha an buai dawn a ni. A thi te pawh an thi ang. Chu chu an man chhuak ta chu han ngaihtuah a dik tlat si a ni. Kha message kan tih ah kha Pathian ina Amah a rawn kawmna, hei a rawn kawmna a nia, tawng hriat loh te pawh an neih hi maw? Tih ang hian an inkawm a, an hria kha kha a dik ve tlat zel a ni. Chutiang chu a nia, charism han tih kha thlarau thil pek a ni. Kha kha dawng dawng lo leh dawng kar chu ka sawi ang khan Pastor Zuata khan a dawng deuh aniang ka ti a maw? A effective riau a rawngbawlna kha miin an tangkai pui ta. Thusawi hi thiam em alawm. Amaherawh chu Amaherawh chu a hnuah Father Arulana min kaihhruai a pawta te ka zu kal hnuah chuan ih Thingliana ka han kal leh pawhin Presbyterian lungphunna pawh an Evangelist te nen khan min en hrang tawh lo. Thusawi khan min duh ve viau tawh maw? Nu ho khanin Pres ho nu ho te pawh khan min bawm ve lat lat a, ah hei hi a lo nih hi keimahni in mai ni lo Pathian chakna hmanga rawngbawlna A hi a lo pawimawh a nih hi. Keimahni a tih theih loh a, keimahni a thlarau hnathawk ina a tih theih kha kan lo chiang tawk lo a nih hi tiin ka ngaihtuah a, chu chu charism lai taka chu a ni. Chuvangin charism tel lo chuan thusawi kha a thiam em em thei, mahse nunpui a har. Kan hriam a hre lo maw? Thlarau thil pek hi kan dawng deuh vek a ni. Amaherawhchu a charism kan tih taka hi chu Kha thil mak tih theihna te ih eng nge ni tihdam rawngbawlna te maw Pathian chu sawi theihna thil pek te maw khatiang kha bik takin charism han hrilhfiahna chuan hmanni heta thuhriltu pakhat lo kal kha Vincentian Society a intih kha maw tunge hming kha ka hre lo a kha kha Vincentian Society nen Serchhip ah lo kal a. Pathian tu hrilh kha an hna a nia. Chuti a nih avang chuan anmahni society kha Pathian tu puang tura an hna a nih avang khan thil pek kha a dawng an tam ta maw? Pawta kan tih khuh khang ho a din kha a ni ta aw, a dintu hi heng ho hi an nia maw? Khuta hnathawk khu anmahni society an nia. Khulai hmunah khan i zu kal tawh mi? Vawi hnih ka zu kal aw. Chu tuna kan subject nen chuan a inmil ta maw? A bul balah tak chuanin hrilhfiah tur khan a hma lam thu kan sawi ang a. Engkim kalsanin Ketakis-ah ka tang a ka lut a. Mahse ih. Keima chakna ti mai la maw? Ka hriatna te, keima finna te, ka phurna te, khang kha ka rawngbawlna ka hmanruan ni ber mai a mah. Thiam tawk te pawh ka inti ve a, a kan father ngei te pawhin chen chen a ngai lo ke takin tang tur chuan i tawk e min tia min a point a nia maw? Chuvangin thiam tawk ve ka inngai a, marawh chu hei pastor Zuata Pastor a nih ve thleng hianin rawng ka bawlna kha a nung vak lo. Thahnem ngai tak chuan ka bawl a, ka inpe vek tho. Pastor Zuata in tih zauhah chuan Pastor Vanlalzuata hi i engtin nge in inchhun dan kha? Kan nu nau a nia maw? In nu nau maw? Kan nu chhang thumna a ni. E lo nih chu. Tichuan ani hi Pastor a rawn nih khan A hmasa berah rual tlangah han awm a, a lo pastor nghet, pro pastor in a lo pastor kha lungpho a awm a, bial thu hmunin kan awm ta. Bial kan han fang a, ka bial han fan hianin titi zui a awm teh vak lo a, kan han fang a ni ve mai a, zu atana fan hian thawm a lian thei riau a maw? Ka han kal hianin min an lo sawi ri deuh zeuh zeuh reng mai a, tah chuan ngaihtuahna ka nei ta eng ti nge maw ni? Kan ina seilian ve mai kha nia, kei aia miina an ngainat zawk tlat na chhan hi niang le tih kha ka ngaihtuah ta maw? Tah chuan ka hre mai lo a ni. Amaherawh chu rei lo te a chumi hnuah chuanin Father Arul hi phai a zu kal a, Pot retreat programme ah a zu kal a, hetiang thlarau hi a rawn dawng deuh a ni. A rawn phur ta, min kaihruai ta. Min kaihruaina kha kei pawn ka tuipui ve a, Father Arula nen khanin hmun hrang hrangah retreat programme neiin a retreat programme kha ka zu buaipui a, ka zu tawng ka zu lehpui thin a ngai a maw. Durtlangah te, Kanhmunah te, khawi khawi emaw khan E, kan kal ve thin a ni Serchhip ah bakah maw? Khat atang khanin ka tuipui ve tan a, ka tuipui avang khanin Pawtah ka zu kal ta maw? Pawtah ka zu kal chu e, ka hlim ve khawp mai a, tunah aa viau lo phei la chu thil pek tha deuh dawng tur ka nia. Pawtah Pathian kan fa kan chawimawi a kan fak lai khanin thil pek Hei message an tih maw? Tiang dawng thei tur hian thil pek ka dawng a, a bul tanna ka hre lo a maw? I hei Hallelujah Hallelujah kan han tih kha ka lei hi silip ta maw? A silip tih kha chu ka sawi mi sawi ka hriat hnua ka sawi a nia maw? A ngaihna ka hre lo a, Hallelujah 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 han tih bawrh bawrh mai ni lo khan Halalalalalalalala chung ai rang daih chuan ka thunun theih loh khan ka lei kha a rawn awm ta tlat mai a ri ta bawrh bawrh mai a, a ngaihna ka hre lo ka ti tawp ngawt thei reng reng lo mahse reh chuan tawp ve ta maw? Kha kha a hnua ka hriat leh dan chuan Pawta a an hotu pa ber Father Matthew na hetah Aizawl Ramthara pawh rawn kal kha maw? Khami na a hnua ka zu kal leh a sawi ka hriat chauh a nia. He message ka dawnna bul tanna chu ka lei hi a silip a a ti a ni. Ka lei hi a silip a, mak maw aw ka tia mahsela Pathianin message min rawn pekna tur bul intanna a lo ni a, tikhan a kal chho a, hetiang talent hi ka nei ta a, thil pek hi ka dawng ta a ni a ti a. Thil hriatna kha a ngah a nia maw? A hriatna neih that zia chu awihawm loh khawp a nia. Africa rama rawngbawla awm laiin message a dawng a maw? Pawta Maringura inchawbel lian In chawbel lian berah khan tur an phul a nia tiin a rawn hrilh tlat mai a ni. Chu chu amah khan a han phone ta maw? An han check a, an chawbel lian ber chu tur an lo dah tak tak a. Kha kha hre lo sela chu tam tak kha an buai dawn a ni. A thi te pawh an thi ang. Chu chu an man chhuak ta chu han ngaihtuah a dik tlat si a ni. Kha message kan tih ah kha Pathian ina Amah a rawn kawmna, hei a rawn kawmna a nia, tawng hriat loh te pawh an neih hi maw? Tih ang hian an inkawm a, an hria kha kha a dik ve tlat zel a ni. Chutiang chu a nia, charism han tih kha thlarau thil pek a ni. Kha kha dawng dawng lo leh dawng kar chu ka sawi ang khan Pastor Zuata khan a dawng deuh aniang ka ti a maw? A effective riau a rawngbawlna kha miin an tangkai pui ta. Thusawi hi thiam em alawm. Amaherawh chu Amaherawh chu a hnuah Father Arulana min kaihhruai a pawta te ka zu kal hnuah chuan ih Thingliana ka han kal leh pawhin Presbyterian lungphunna pawh an Evangelist te nen khan min en hrang tawh lo. Thusawi khan min duh ve viau tawh maw? Nu ho khanin Pres ho nu ho te pawh khan min bawm ve lat lat a, ah hei hi a lo nih hi keimahni in mai ni lo Pathian chakna hmanga rawngbawlna A hi a lo pawimawh a nih hi. Keimahni a tih theih loh a, keimahni a thlarau hnathawk ina a tih theih kha kan lo chiang tawk lo a nih hi tiin ka ngaihtuah a, chu chu charism lai taka chu a ni. Chuvang charism tel lo chuan thusawi kha a thiam em em thei, mahse nunpui a har, midang midang hnena pek chhuah a har ta. Nichina ka a tira kan tih ang khan Mari te pawh ih Isua nei tak tak ta maw? Amah khan thil tih theihna a pai nghal e. Elizabeth-a tawh chuan an chhungkua kha chhandamin an awm fai vek, thlarau thianghlimin an khat vek mai a ni. Tiang khan charism, thlarau thil pek kan nei a, keimahni thlarau in hna a thawh chuan kan thusawi emaw, kan thil tih emaw kha tu pawh ni sela, a lo ngaithlatu khan a thlarau nun chawm nan khan a lo hmang ta thin a. Entirnan lenkhawmna te kan va kal a, A, mahni thil tih pawh an sen sawi ta mai la maw? Hla kan han thlang ta. E, kha hei thihna a nia chutiang khatiang chu a nia. Ram tha lo ah kan awm a, cancer in a thi a, hei kan vui mek keini pawh hi kan la thi dawn a ni hawh u. Kan thih ni atan inbuatsaih ang u aw. He ram tha lo hian min hruai zel ang chu aw, Zeu kan lal ber i ni e tih te a chang tin sawi fiah chung khan kan han thlang ta maw? Kha kha zai tui em em thei ta. Kei chang lo, midang tu pawhin khatiang an tih thiam chuan maw a charism ta a ni. Press ho phei chu an lam laih laih ve thin a, khatiang a han tel ve te pawh khan charism han tih khanin keimahni atanga chhuak ni lo Pathian thlarauin a hna a thawh khan a hlawhtling thin a ni. Chu chu a charism lai taka chu ka hrilhfiah danah chuan a ni a. Bible chang Korinth khua mite hian tirhkoh pawl nana thlarau thil pek a tih kha hemi bul chu a ni mai. A nih tak chu. I a nih hla te hi i phuah ve em kha? A hla hi chu ka phuah thiam thlawt lo. Enge mawni phuah ve kha chu i nei lo maw? Hei hian min ngaihpawlh a maw? Mi hian la phuah maw min ti fo va maw? Ka talent thlawt lo a. Pu Manthanga phuah khi ka phuah maw tih hian awm thin a maw? E, kei pawh phuah ve te kha i nei tawh in ka hria a. Ka phuah thin a mahse ka puang zar ngam lo. A a ho thin tlat. Thil pek ka dawng lo hla phuah chuan a dawng ho hi chuan maw? Talent hrang hrang Pathianin min pe then chu hla phuah thiam te tiraw then thusawi thiam te a then a thawh a thawh thiam te maw khatiang khan thil pek chi hrang hrang Eh, min pe a nang chu a thusawi lam i thiam alawm tiraw? I thusawi te hi ngaihthlak nawm thin a ni. A nih leh Ketakis atang hian engtikah nge i chawlh tak? Sangha chu kua sawmkua pasarih khan a nia maw? I chawl han tih hi ka ngaithla ning khawp mai a. Hei Ketakis pension tura min han ti kha ka lung a awi hauh hleinem. Ka vocation hi A nghet a maw? Tawp mai mai ka tum lo a. Vocation a ngheh avang khan pension turin min han ti ta. Silchar-ah Father Romana hnenah tu rawt nge kum sawmruk an nih ve le pension tur ti tu rawt nge maw ni le? Father te pawhin pension ngai hlei nen maw le? Ka ti a, a ngawi reng a maw? Bishop a lo chho a, engkim an ti fel vek ni chuan I a hma khan kan lo sawi hnem tawh Aizawl a pem te leh eng eng emaw i hna dang zawn mai te kha ka lo rawt ve thut thut thin a maw kan harsat avang khan Bishop pawh khan a hria engtin nge Aizawl ah i pem ang nge serchhip a awm dawn engtia awm ngei tum min ti ve kher a ni e ka pension na tur thil a tih fel vek hnuah khan kan pahnih zau thut lai khan tian ka ti ngat a ni chu ka pension chu kua sarih a nia maw. Lucy in hlawh a nei tawh kha. Chuvangin Mahruaiin a nei tan tawh bawk a. Tah chuan Bishop hnen chuan tian ka ti. Bishop, Kohhran atang chuan min pension tir mai thei. Mahsela, Kohhranin a lawmman min pek avanga Ketaki Sentang ka ni lova. Keimah hi Pathian rawngbâwl tura ka inpekna hrim hrim a nia. Chuvang ka inpekna hi ka pension dawn lo. Hlawh min pek laia ka thawh kha chu tlem khawp. Avang chu chhungkaw enkawlna tur tam tak hna ka ka ngaih avang. Tunah chuan kan inah ei eirel bawlna tur ka ngaihtuah lovin an manage thei tawh. Pathian malsawmna zar ka faten hlawh an nei tawh a, ka thawh loin ka rilru hah tawh reng reng lo. Chuvangin ka duh dan chuan Ketakis Kohhran rawngbawlna hnuaia Kohhran hnuaia ka thawh a lawmman min pek lai ai khan ka pension hnuah hian i pension min tih hnuah hian Ketakis nih zela Pathian rawngbâwl zela ka thih thleng Ketakis nih ka duh a ni ka ti a maw? Chu chu Pathian rem a tih chuan ka tum dan ni ka ti a. Hei Pathian khawngaihna zara kua sari atang khan kuminah pawh chu Saiha te Vaireng te te ka la kal ve zak zak tho a maw? Min kohna apiangah hian ka kal tawp mai a, min koh loh chuan ka awl a ni mai a maw? A chang chuan kohna hi Ka nei double ve fo a ni. Kal theih lohna ka ngah a ram dang program ka lo nei vang hian maw. Chuvangin mi sawm hnena ka sawi Pathian rem a tih ah ka ngai a maw. Tun thleng hianin kum tin hian East hei Lent hun chhung te leh Advent hun chhung te chuan ka awl ngai mang bik lo. Chuvang chuan hetah Mizoram pumpui hei a bik takin Paris Diocesan ai hian Capuchin ho leh Salesian Don Bosco hian mi an ko kual taima maw? Mami tah te khuan ka tei reh hnem a, heng Seling Parish ah te maw, Champhai ah te, Saiha ah te, heng ho ah hian rei deuh deuh ka awm ve fo mai. Chu rawngbawlna hi Catechist ka nihna hi ka sawi ang khan chhunzawm zel ka la duh a, tunah pawh hian chu han sawi ta ila ka zin theih tawh loh hnuah pawh Catechist ka nih zel theih nain. PA set ka lei a maw? A, ka taksa in a la tin phawt chuan kan in atang pawhin ka au chhuak tho tho ang, ka thi thlengin ka theih chhung chu ka ketakis dawn ka ti tlat kei chuan. Chuvang ketakis hnih hi Ka inchhir lo khawp mai. A nih leh tun hian kum engzat nge nih tawh le? Kum sawmriat kan hawlh ve ta. Kum sawmriat hawlhah pawh hei hmun tinah thuhril leh khatiang ang Pathian thu sawiin Kohhran tan rawng ila bawl theihna a ropui hle. Pathian malsawmna i dawng a ni tiraw? Kei pawh ka lawm khawp mai. Taksa leh thlarau malsawmna a vur che a, rawngbawltu i nihnaah khan a i hlu hle mai. Kum sawmsarih chu ka lo beisei ve a, Pathianin hnam chen pangngai a tih Sam sawmkuaina a sawi hi maw? Sawmriat te chu ka lo beisei pha vak lo, mahse kan kai ve reng mai lawmawm khawp mai nia. Nia, Kohhran pawn a la mamawh che lawm tiraw, la dam reng tur ten kan duh che a. Tih theih chu kan nei tlem tawh khawp mai a ni e. I tun hma Catholic leh tun hi enge i nangma hmuh danah hian enge danglam? Na. Hetlai chuan ka sawi atana tha lo ka tih sawi a ngai a maw? Hetlai chuan kan kohhran hruaitute thleng hian Catholic mite hianin tun hma kan tih dan serious tak kan kalsan hnem lutuk tawhin ka hria maw? Tlai chuanin hriah hah ka hah thin. Kan dal deuh tawh. Aw dal deuh tlat entir nan Kawng hrang hrang hian kan dal a, tun hma ka chhuan em em chu Catholic biakinah tawng rik a awm ngai reng reng lo. Kan ngawi thup mai Mass thianghlim kan han hlan a, innei nia te mi an lo kal ve a, ah an Catholic ho tih dan chu a up khup mai a, tha mang a awn tih an entawn ropui an ti a ni. Tichuan an an kan thing thi a, a then chuan lo nuih zat tawk tawh mahse kan serious na khan ngai ropui a ni. An nin an pha ve lo. Midangin maw? Kha kha Theological College ah te pawh an entawn chho tan khawp mai a, an thing thi ve rap rap a nia khungah khuan. Thingtlangin an la uar lo zawk a, hei mimal hi an thing thi mai mai a maw? A huau a thing thit an la nei ve lo a. Keini chu kan thing thiat tikhan Biakinah puithiamin eng emaw loh theih loh tih a duh pawhin a tawng ri ngai lo. Mitmeiin Catechist emaw Sister te emaw mitmei a an nin an lo hre an lo thlir ru ran a, mitmeiin an inkawm thei. An han kal a, an han zawh pawhin an tawng ri ngai reng reng lo. An beng bulah te hian an va kal a, an va hrilh a, an hriat theih tawk. Midangin kan hre ngai lo. Engmah ri awm ngai lo. Chu chu a ropui ka ti a maw? Hei Musalman ho ten an biakna mual ah an han awm a, an han kung dual dual te hi an ti tak hmel a maw? Khang te kha a entawn tlak a. Chuvang chuan kan serious na leh kan thupuina a ceremony kan nei tha hi an awt a ni midang hian. Mahse keinin kan kan thil neih tha kha kan hlut thiam lo a, Mi darna lai kha kan va awt ve a, kan zawm ve chho zel mai ning ka hria. Chuvangin tunhma Catholic leh tunlai Catholic ka teh ve danah chuan kan inkawmna pakhat kan hrilh ang cheng a. Father Michael-a'n tunlai upa ho hi inhrang hlui tawh Matia Pu Pu Lungmuana Cathedral-ah TV room-ah sawn a hau a, aah ih nakinah thangthar zelah tha zawka thil ti zel tur ang deuh khan a tawngkam khan mi rawn cho a maw? Tah chuan tian ka ti ngat a ni. Father kan ngaihdan a vain ang lo ve. Kei a ngaihdan ve dah chuan Hranghlui hi kan ral anga, Hrangthar hian Kohhran i rawn enkawl anga a van ngaihtuah awm dawn e aw ka ti asin. Thlarau Thianghlim in min puihna bakah a mihring mihring kal zela hi chu kan nep tawlh tawlh a ni ka ti tlat a maw. Chuvang chuan helai chuan hetia TV han sawiah chuan an tha vak ka tih loh thil a ni mahse i zawh tlat avangin kan kalphung hi chu Tun hma hian kan serious tawh lo a, kan biakna hi up lo zawk keimahni nun atangin maw? A sakhuana up lo tihna lam a ni lo. Mass thianghlima te, kan tawngtaina te up lo ni lovin keimahni a va hmangaih biakinah te kan inbe ta lung lung a, biakin chhungte kan inchibai mai mai a maw? Heng hi biak buk kha a ang lo deuh a ni heng hi chuan hall a ang. Chuvang chuan khatiang te te ah khan Kan tunhma zirtirna leh kan practice leh tunlai hi chu a tha zawk min an ti a nih chuan ka hrethiam lo a, keimah ngaiah chuan man kha tunain kan tluk lo. A nih leh maw Ketakis i tan chhung zawng khan i pension hma zawng khan i i hlim ni ber leh i lungngaih ber ni min hrilh thei em? Ka hlim ni ber sawi tur chu a ka nei thluah a, mahse a ber chu pakhat kan lang a maw? Chu pawta kan kal haw lai chuan Ka hlim em em a, keimah tawkah chuan ka hlim ber laiah ka ngai a ni. Chutih lai chuan zanah Father Arula hovin adoration kan nei a, tah chuanin ah naupan laite ngaihtuah rawh u meditation a ti a maw? Sermon zawh khan mi rawn hrilh ta. Kan naupan lai sikul te in lam nu leh pa thuai leh awih loh te kha rawn sawi zung zung a, nula tlangval hnuah engtin nge Thil tha lo Pathian duh loh zawng tiin nem tih kha rawn zawt zel a ngaihtuah zui tur khan maw? A dang kha chu ka tin lohna te chu a rawn sawi khan tam tak ka hria a ni. Ka naupan lai pawhin ka tlangval hnuah pawh ka nupui neih hnu thleng pawhin amaherawh chu ka dik lohna chu sual puanna Pathian ngaihdam tawh nia ka inngaih avang khan ka thinlungah mi ti buai lo. A kal liam zel a, a zawhna kha maw? Mahse thil pakhat a rawn sawi chu Mi dang biak duh loh te i nem a rawn ti ta ngat a ni. Tah chuan ka biak loh rei deuh mai a awm a, chu chu ka be tawh ang tih kha ka nei ta. Ka biak loh avang khan ka huat vang pawh a ni chuang lo, ka be lo rei tih ka hre ringawt a ni. Chhan chu tlem te a awm. Chu chuan sawi dawn la thui duh ang a maw? Kha kha kan kan chhungkaw zing ami ve tho inhrang ami ania kan nu chhungte an nia maw? Kha kha kan be lo rei viau tawh mai a, ka hre chhuak tlat a ni kha kha. A hma ka rilru kapna awm hauh chuang lo. Ka hmuh hunah ka be tawh ang tih khan Pathian ni zan chuan ka tiam ta. Chutah kan inhmu chu kan inhmu chu Thaw leh nia chawhnu lamah ka hmu a, kawnga kan intawk a ni. Betawng tih a nih avang khan hla deuh atang khan beng chhet deuh a nia maw? Rinkhuma a nia, E Rina, i dam em? Kan ti a hlim em em mai hian, E ka panin kan dam e, ka nu a dam em? Ka ubia a dam em? Enge a tih thin? Te kha ti rit ta pawp pawp mai kei ai hlim zawk khan maw? Kei khan ka chhang zel tikhan tiang kan in en a, kan hlim dun em em mai a. Kan hlim tih chu ka hria. Mahse, a nia kal a kei kan kal ve kha chu eng nge ni kan sawi ang? Kang duai ang mai hian i rihna pawh ka nei lo, ka zang huih mai a maw? A nuam huai huai mai a, ka sawi thiam dan ber chu nang hmututen an lawm zai thuin an sawi thei lo tih nen khan a inang reng, a sawi thei lo. Chutiang chu Pastor Zuata pawh hian a tawng ve a min hrilh a, a in ang khawp mai, zang huih mai maw? I sawi thiam theih loh hlim em em na, a hma kan hlimna kha hlim em em a kan inngaih kha. Mi pakhat ka biak loh avang ringawt khan ka lo famkim lo nasa mai lo ni tih kha a chiang ta. Helai thleng vel hi a hma ka hlimna kha ni se Kang awk khawpin mi pakhat ka biak loh avang kan biak duhna khan maw mi chawi kang a ni. Mi dang nena inrem pawimawh zia, ngaihdam pawimawh zia te kha maw tah khan a lang chiang khawp mai a. Hei Bible in a sawi a, ka sermon a ka sawi fo thin a ka ngaih pawimawh em em chu mi dang nena inrem te, mi dang nena Inngaih pawimawh a, inrem tawn a, inngaihdam tawn te, Lalpa maicham hma thil pek i hlan dawn lai ngei unau i chunga lung nih lohna nei ni tih hriat chhuah leh si chuan thil pek dah la, va rem phawt la chumi hnuah hlan rawh tih te hi a tak taka kan tih tur a nia. Entirnan Mass kan han lana puithiam ten enge Pathian duh dan a rawn chu Mahse rin fel tak kan hlai theih nan kan sual te lo ngaihtuah ang u, mi sual kan ni tih in pawm ang u an han ti te te a, khatia thupha chawi chunga Pathian be tur kan ni a, mi sual kan nih hi kan inpawm thiam lo va maw? Chuvang chuan sual ka nei lo kan tih hian mahni leh mahni inbum na a ni Bible in a ti a, Jona lehkhathawn pakhatna bung hnih chang riat ah khan maw mahni inbum na a ni a ti a ni. Chuvang sual nei vek kan nia hei eh. Kan thusawi zawng zawng ah hian ka rilru ah ka lian ber a chu Pathian tawk tura he leh kan awm chhunga ka testimony hre tur leh hmangaih tur leh rawngbâwl tur kan nihna ah khan i Pathian tawk turin inpeih rawh maw tih te mihring fapa hma ding tlak in nih theihna turin Inring reng ula ngaihven ula tawngtai rawh u tih te a ni a maw? Khang kha Lal Isua tawngkam te leh Zawlnei tawngkam te a ni a, khang ang kha a taka lo thlen theih nan chuan sim ngai kan neih midang kan rem theih lohna lai te, Kawng hrang hrang hi sim tur hi kan ngah a, hei Hebrai ziaktu hianin a sawi angin chhungpui nasa tak ang thlirtu ten min hual vel avang hian keimahnia hnawk awm kan sual te i dah ve ang u a ti a ni. Chuan sim ngai hi a tam em em a, hei Zoramah chuan Setana thang kan awhna tam tak a awm a, Eirukna sualah kan tlu ruih ruih a milem biakna a nia duhamna hi maw? Kan duham avan eirukna, Aw Zoram, tho rawh mu rei suh, eirukna leh sual tinrengin a hual che an han ti te hi kan nihna a ni tlat a ni. Chuvang chuan drugs te, zu te kan ni ta. Sex lampangah Pathiaina khawvela hrem thinna hmanraw pawimawh ber leh a huat ber. Nova dam lai thil awmzia ang kha, Sodom leh Gomorrah ang kha tuna an inteh ila aiin kan hluar mah mai thei a ni. Chutiang khawpa khawvel hi Kristian ni chung sia Zorama te pawh a tiang kan nun lai hian sim tur hi kan ngah lutuk a maw? Chuvangin sim tur hian chhungkua te a kan tawngtai tlat tlat hi a ngai a. Keimahnia kan sim mai thei loh, keimahnia tha lo awm hi dah bo ve tur chuan Pathian khawngaihna kan ngai a, Tawngtai te hi kan mamawh em em a, chhungkaw tawngtaina te hi uar tur a ni tih te kha han sawi tak ah chuan a lo kal zung zung zel a maw? Ani leh i lungngaih ber enge niang le? A, kan lungngaih ber lai chu ka hrehawm tih ber lai chu tisa thilah chuan ka ti ngai vak lo a maw? Ka tuar thei khawp mai a, amaherawh chu kan lungngaih ber lai chu. A ngial ang anin kan hrilh ang che anga maw? Rukua Ketakis ah ka awm a. Sangha zakua sawmriat leh riat khatah training in ka han kal hnuhnawh a maw? Ka lo hawng a, training zo tawh tih tak zeta rawngbâwl tura phur tak awm laiin ka fapa bi thanga kha Police in an lo man ve kauh mai a ni. A chhan pawh mi zip hnunga litre 20 petrol a thian pahnih te nen an la a, an hral a zu in nan an hmang a ni. Chu chu bial fang tura chaw ka ei laiin zingah an rawn min rawn hrilh a, Kei chuan a, an sual rah an seng a ni mai lo, ka ka zin san daih ang. Duh leh lock up mai mai rawh se ka ti zet a. Mahse, Buala kha ka thenawm pa khanin Uding chu tiang tur lo vang, tunah khawn a ngai ngawih ngawih tawng che, ka pa in min rawn chhan chhuak mai ang chu maw a tianga nang chiah kha sin a lo thlir dawn che, i zin bo daih chuan a beidawng khawp ang a ti a. Ni dawn tak e ka ti a, Father hnenah zin thulh report tur khan ka chho ta, han chho ta chu kan ti ti ta maw? Chutah Ketakis nih ka duh em em laia e Pathian rawngbawltu te chu chhungkaw rel fel min ni tur a ni tih laia kan fate lock up an han awm ta mai khan mi ti lungai khawp mai, chumi tuk chuan hrehawm ka ti khawp mai a, Father hnenah pawh Ka sawi father hei kohna ka dawng tha viau maw ka tih laiin ah zirtirtu tlak ka ni dawn lo chutiang kan nih chuan kan bang mai dawn em mi tih te thurawn te ka la ta maw anin min dawm a ah tlangval a ni ve tawh a i sual a ni tawh hleinem I ketakis nihna leh mi thanga sualna hi suihzawm suh. Amaherawh chu naupan laia pa i nihna anga i mawhphurhna kha i hlen lova tih dik lo i neih chuan Pathian leh Ama hnenah ngaihdam i dil dawn nia min ti a. Chu chu tawk, thu tha hrilh reng la, Ama avangin engmah buai suh min ti ta. Tun thleng hian ka thusawi lai chuan ka hling a la ni reng. Khang kha maw chhungkua kan tlin lohna lai kha. Amaherawh chu ka sawi loh ai chuan ka sawi hian a tha zawk tih ka pawm avangin ka pal tlang ve a. Chu chu Khat atanga vawi ni thleng ka hling maw? Keimah leh ka chhungte kha Pathian rawngbâwl tura kan chak tâwk lohna lai hi mi tinna tu a ni. Chu chu hrehawm ka tih ber ka dam chhungah hian. A dang chu hriat reng ka nei lem lo hrehawm lamah chuan. Bithanga kha chu keipawh nia ka hria a, kan inkawm ve thin a hei a. Nu leh pa lakah te pawh khan pangchang mi ve deuh te pawh khan i veng ka hria. Pangchang teh reng e aw. A puitling hman lo a dam chhung khan. Nia, a no ve chi deuh kha nia tiraw. Tichuan tunah hian hmun hrang hrangah rawng bawl in i la kal reng mai si a maw? Thil pek rawng bawlna hi i kalpui dan leh tun thlenga i rawng bawl dan hi min han hrilh leh ta che. A, khang kha chu nichin a kan sawi ten khan in kawp vek tawh a maw? Ka sawi ang khanin Ketakis pension tawh ni mah ila kei chu ka pension dawn lo. Ka faten kan ei bar tur an tum thei tawh a. I rawngbawla tia ka pen zel hi Kohhran hnuai ka thawh lai ai nasa thawh ka duh zawk ka tih kha a takin ka rilru nghet tak a ni reng a maw? Kohhraina mi mamawhna apianga pen zel mai hi ka tum a la ni reng a. Chuvang tuna min han zawhna takah pawh khan tun thlenga hetia ka la tih theihna hi kha kohna kha keimah a nghet a maw? Chuvang midangte pawh hian Ketakis te hlawh tlem deuh pawh ni sela Min ngaisang em em lo mahse Pathian rawngbawlna tha tak a ni tih an hriat a, an rawn tih ve te hi ka duhsak a. Avang chu kan sawi thui deuh anga kan unau hi pathumin lehkha Aizawlah kan zir a, officer nih kan duh vek. Manzuala te Unia te nen ka pa enkawl a ngai a. Hawng turin min rawn ti a, pakhat tal lo haw ro a ti a. Nang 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 kan inti vek mihring mihrinna ah chuan officer nih kan tum theuh avangin maw? Mahse ka pa khan vawi hnih min tih pawh kan haw lo avang khan min rawn thlang ta, tah chuan ka hawng ta. Hrehawm takin ka haw officer ni tur kha thingtlang pa bak ber ni turin thinglian ka panah ka ngai a. Mahsela Pathian malsawmna nen chu khua ka ten hmain Ka pa mawh enkawl chu mawhphurna a ni a, chuvang chuanin i ka re theih pawhin ka inchhir lo ang, ka theih tawpin ka ti mai ang tih kha thu tawp ka siam hman ve a ni. Chuvang chuanin khatia ka rawngbawlna kal zela kha khatiang khawpa i a bul atanga khang thleng pawh maw rawngbawlna ka neih dan kal zela kha tunah hian A nuam ka ti a ni. I a hreh hneh khianin hla deuh a zin te pawh hi ka chak zawk zel program ka neih reng reng hian maw hlim takin ka feh chhuak thei zel a ni. Chuvang chuan he ka rawngbawlna hi tun thleng pawh hianin i hun eng chen nge Pathian mimal pek dawn chu ka hreuh lo va, tun te chuan ka la ti thei ve tawk tawk zel a maw. Chuvang chuan ka theih chhung chu Ka tawp lo vang a, entir nan khang keimah ang ni lova haw ve tel aw zirpui ting ta, officer ni ta, ka unau te zawng zawng ai hian Pathian malsawmna ka dawng hnem daih zawk. I anni chuan zirpui tling officer lian tak te pawh an ni ve a maw? PIAS te ho te maw, MCS te an nia ka tih ang kha. A dang pawn sorkar hna an thawk vek, Mawia te, Hmuna te, Mangpui te maw? I Sorkar hna thawk lo an awm lo ka unau dang te chu kei hi ri thei ber ka nia mahsela tunah hian ka unau ten engtin nge ngaih chu ka hre lo keimah tehna atang chuan tisa leh thlarau ah kan chhungkaw tluk tumah ka unau te zingah an awm lo. Tisa thila hlawhtlinna ah pawh thlarau lampang nunah pawh Ka malsawmna hi ka dawng hnem ber ka ti tlat. Chuvang chuan Pathian malsawmna chu kan dawng nasa. Chuvangin Ketakis te hi tang ruih ruih sela an lawm ve viau in ka ring nia. Ni e tira. Rawngbawlna hi chu thih dawn darkar thlengin tiraw a ropui a ni. Thil pakhat chauh kan zawt leh lawk ang che. I rawngbâwl laia thil chhinchhiah tlâk i tawn te sawi tur a awm em? A, thil chhinchhiah tlâkah chuan zawngṭah bula ka ṭawngṭai te kha ka chhinchhiah chiang khawp mai a maw? Khami thu ka ngaihtuah apiang khan Psalm sawmkua hi a lang a, Kan dam chhung kum te than thuan kan ti tawp ṭhin. Kan dam chhung ni te hi i thinrimna in a ral thin a, a thinrimna ral thin te hi a hnawk em em mai a. Chuvang chuan Lalpa dam chhung ni chhiar dan min zirtir rawh, finna thinlung te kan neih phah hial theih nan tia chang sawm pahnihna an chhunzawm te kha maw? Ka rilruah hian Bible chang ka theihnghilh ngai loh. Ka testimony zing ami a nia maw? Chu chu mak deuh mai chu vawikhat chu rei deuh hnuah khanin Tihdam rawngbawlna nia phai atanga rawn kal kha an tawngka leh saka an zingah khan ka tawngtai ve thin a. Chuta kan tawngtai lai chuanin speaker khanin Catechist tan message a lo thleng e a ti a, enge ni ka ti a, i Bible chang underline kha vawng nung rawh a ti a ti a. Khawi ber kha nge ka Bible chang te chu thuthlung thar ka underline te chu A tawp lutuk khawpin ka underline ve a maw? Ka hre lo reng reng eng nge tih kha. A ni pawhin a hre chuang lo. Bible chak underline vawng nung rawh tih kha a ni ringawt mai a. Mahse a tuk a tawng ka leh lai khan maw, biakinn chhuah ngei khan Psalm sawmkuana a ni tih kha. Ka rilru a lo lang tawp mai a, a lo ni reng a, ka underline hmasak ber te zing ami ka testimony a nia maw? Chuvangin kan dam chhung kum te thanthuan kan ti tawp thin. Kan thanthui kan thil tih te nen hian roreltu a ni dawn. Mitin mitthi te chu lehkhabu te a ziak an thil tih ang zelin a rel sak ta a tih kha thupuan bung 20 chang 14 khan a awm a maw? Chuvang kha kha hmun taka zu ngaihtuah chuan a Kha Bible chang kha ka hre reng a, hriat reng nial nual chu ka ne chu lo ka hriat reng leh thil pawimawh deuh mai ka nuna thil lo thleng pakhat mi khawih em em tu chu Father Thirurmala awm lai khanin Pu Chalthianga Ketakis pension tawh khan thil min hrilh a ni. Ketakis a ka ṭan hlim te in maw? Lungtan Ketakis a nia dinga dar chung nunga A awm a, Riangtei khua a ni a, Catholic ah amah chauhin an pe a. Engmah a thiam lo, tawngtaina pangngai a thiam a, Rosary a sawi thiam a, chu chu Pathian biak dan a ni mai a. Father pawhin an tlawh ngai lo, Catechist pawhin kan tlawh zen zen lo, chanchin hi kan hre lo rei tawh khawp mai a. Riangtei khua chu biate ah khian an khawm a, lo ngaihven teh a la dam nge a thi tal tih te pawh Hriat a chang a, a ti a, Pu Chalthianga'n min hrilh a ni. Mahse ka vawng reng chuang hauh lo a, mi hrilh kha tawp der a ni. Chu chu Sangha Jaga 70 eh ka tih saw Rukkua kum tawp vel in ka hria maw? Rukkua chuan khawi lamah engmah ka hre lo ka ti lo. 70 ah pawh ka ti lo, sarih khatah khan keiman tour programme ka set vek a maw? Eh Chhingchhip to Khawzawl Chhingchhup to Thingsul, Thingsul to Khawzawl, Khawzawl to Sialhawk, Sialhawk to Chawngtlai, Chawngtlai to Champhai, Chawngtlai to Champhai to Kelkang, Parva, Hnahthial maw? Hnahlan maw? Hnahlan. Khatiang khan keiman ka siam vek a ni, ni te nen dah thlapin kan zin tur program kan thawn chhuak vek a. Mahse Khawzawl atanga Sialhawk kan han kal kha Chawikham kan kal kha a hla vak lo va maw? Dar 11 rik hmain Sialhawk kan thleng ta mai dawn a ni. Tah chuanin kum hnih pum hlum ka theih nghilh kha fiah em em khan motor a kan awm lai khan a lo thleng ta a ni. Dar chung nunga Riangtei pa Biatea an khawm a thi nge dam pawh hriat loh Catholic mi kha fiah em em khan Pu Chalthian mi hrilh zawng zawng kha a lo lang ta. A lo lan rual rual khan Father ka hrilh a, Biatea va kal ila kan hawnah Sialhawka kan program chu kan ti fel vek thei tho dawn sin. Chutiang mi chu awma i va ngaihven ang ka ti a. Aw a ti nghal mai a maw? Pu Daia te chu message kan thawn a, mi kan chah a maw? Mel hnih lek ania kan va tlan ta. Thil thleng chutiang zel hi ni chu chawp leh chilin ka kum hnih ka theihnghilh tawh ka hriat hauh loh kha a lo thleng a. Keima thinlungah ngaihtuahna thlarau in min hrilh a, chu chu ka report a father in a lo rem ti a kan va kal ta a ni. Biate kan va thleng a, khawi lai nge Riangtei veng kan ti a, a kal kal ula ka pu, kawng a chhe lutuk tawh tih chin kha chu Riangtei lo ni mai ang an ti a. Kan va kal a chhe lutuk nia kan hriat chinah khan Father i zawt phawt teng kan kal thui lu ange ka ti a, kan chhuk thla zip hnung a awm ka nia an ni kha front seat ah maw kan zuang thla a chung lai chuan kan la chak ve maw kan zuang thla tak tak te zip atang khan Tin kan hawi thla kawng thlangah hianin thlang ve fe hian pa pakhat ruak keng kawng hian zang lang reng hianin puan veng hian nilum a lo ai a, chu chauh chu kan hmu thei a ni. Dar dar chung nunga in awmna kha zawh tum khan kan au thin a mi chhang thei reng reng lo a, vawi thum lai kha ring deuh deuhin ka aw hi a ring ve a maw? Mahse, a hre chuang hauh lo tin a kun ran reng mai a, inchhung atang khan an rawn thli khan lo chhuak a, eng nge ni a rawn ti a, hei Roman Catholic puithiam a nia, ih Riangtei pa Pu Dar chung nunga Catholic mi tun hma awm thin kha a chanchin kan hre lo rei tawh kan rawn ngaihven a, khawi lai nge maw an in le, helaiah nungdamin a la awm ve em ka zu ti a. A mak kha ti ta khawp mai a, ka pu lo chhuk rawh u amah hi lawm. A beng a chhet tawh a, khatiang a auh te chu a hre lo, a beng bulah chiah biak theih tawh a rawn ti a maw, a fapa a nia kha kha. Chu thil mak kum hnih ka theihnghilh tawh a, Sialhawk daiah a hun takah ka hre chhuak a, ka thu a ti mai thei ka no father ka report a nin a lo pawm mai a, kawng kan han zawt a kawng chhe chinah A ti a, a dik tawngah ka tih veleh ka tum thla a, amah ngei kha kan hmu hmasak ber Riangtei khu a ni ta a ni. Lo chhuk ro a ti a, kan chhuk thla ta maw? Chutia kan chhuk thla ina kan han lut chu kan han thu a, a fapa khan in lo kal chu mak mang e aw a ti ve ta a ni. Mak tihna hran a lo nei ve a, eng nge ni kan ti a, aa ih thil mak deuh a ni in lo kal hi. Nizan khanin ka pa hianin tihianin mu chung khan rosary a lo sawi a, A lo phun a lo phun mai hi a lo nia, kan hre si lo eng nge maw ni a chhan le kan tia zingah kan han zawt a, kan han zawt chu ah kha nizan chu Mari lo leng alawm a le a ti. Mari lo leng a angel kha rawn hruai duah mai a, khatia rawn hruai duah takah chuan kan en vel a, ah. Dar chung nung tawngtai ang aw Rosary sawi anga tia min hual ta tup mai ang el leh kan nu Mari khan tian Rosary khan khai a kan nu Mari hovin angel te nen Rosary khan sawi tluk tluk mai a ti e tia chawi lai na ri pawh a chumi lo thleng leh keini ava kal kha chu a in nang khawm vek a a mak ta zel a maw tah chuan kawl awk a nia dar chung nung kha maw. Catholic a ni ringawt na kawl awk a nia, sacrament a dawng thei lo. Nupui pathum a nei a, an la dam vek. An tar tawh hle na maw, an la dam vek a ni. Tah chuan Father khan i a thil pawimawh chin han sawi tawh mai la maw. Father khan a nupui hi hruai la pawnah Dar chung nu hi ka pasal a ni lo, ka thianpa a ni a tih theihna turin convince a tum rawh a ti a. Ka va bei ta ngat ngat a, a tawpah chuan a hrethiam ta. Ka thei ange a ti a, ka luhpui a, a thei e ka ti a, amah i hrilh leh rawh a ti a. Hei hi ka nupui a ni lo va, ka thian mai mai a ni tih tir ve ta ngai tho a ti a. Dar chu nu a beng chhiat kha ring deuh deuh khan a beng bulah khan hrilh a ngai ta. An hriat thiam ve chin a chhan dan chu e khai. Engai ka thiante chu kan tih theih lovang le, nupa angin han awm dun teuh pawh tih lo kan thei tawh reng reng hlei nen, ka thian a ni ka thian a ti a maw? Tikhanin Father khan a khawngaih em avang kha ti a ti a nia maw? Baptisma te chan tir a, sacrament kan pe a, mass kan sawi sak a maw? Tichuan khatianga kan tih vek kha a ni a, I hriak hnawih te nen engkim kha a dawng vek a ni, a dawn tur zawng zawng kha. Sacrament kha chu baptisma nen sual puanna kha chu ngai lo ah kan dah deuh a maw? A kalin ka hre lo a beng a chet bawk a, kan hrilh ringawt a. Chu Mass thianghlim a ngaithla a, sacrament a dawng a, hriak hnawih a dawng bawk a. Kan hawsan ta maw? Dar hnih, dar hnih leh dar thum inkar velah kan hawsan ang a. Khami nileng kha a awm a, zankhua a tuk nileng zankhua a ni thumna kan va baptist vel hun chiah khan a thi. Na pawh a nei chuang lo, a thi ringawt. Chu nu Mari khan maw Rosary sawi a lo ti ve ngat ngat dar chung nu kha a thih hun darah chuan Tunah leh kan thi hun darah pawh kan tih te hi a na mai lo sin. Hei tawngtan hi ka ngai ropui khawp a. Tunah leh kan thi hun darah pawh Amen tih Rosary kan sawi pian vawi 53 chu loh thei lo. Chu bakah mut dawnah ka thi hun ka tur nung berah min awmpui la tiin kan thih hun dara min awmpui turin Isua leh Mar leh Josepha kan han pun leh ziah bawk a. Mass kan kal apiangin a huho a kan ngaihthlak chuan Isua thlarau, Krista taksa kan tia maw? A tawpah ka thih hun darah min ko leh awmnaah min hruai ang che. Chuti chuan i mi thianghlimte zingah chatuanin ka fak ang che kan han tih te hi a pathum a ni tiin a sawi thin ho te tan phei chuan Nu Mari te khanin a rawn pui dawn chiang khawp tih kha dar chung nungah hian proof in a awm a ni. Aw, chuvang hei rinhlelh tur a ni lo. Rosary kan sawi te hi a na mai lo a, tunah Purgatory a tuar lai mek ten an thla hlawl ber. Purgatory thlarau ten an kawm thin pakhat ina a ziah chhuah chuan maw? Purgatory thlarau ten an thla hlel ber chu Mass thianghlim sawi sak, Rosary sawi sak, Cross kawng zawh sak. Heti pathum hi an duh ber te zing ami a ni e. An thlarau hahdamna an neih theihna turin a ti a maw? Chu chu Purgatory thlarau lo kal thin te na tawngtai pui tura an sawm thin te na a sawi a ni. Chu chu Sister Zaimawi khan min rawn hawn sak a, Vawi khat emaw lek sap tawng ania ka chhiar a maw? Zai kha tunah hian khawnge a awm? Manipur ah a awm. E Manipur ah maw? Nagaland zawk pawh a ni maithei Manipur ramri bulah a nia maw sikul a thawk a aw. Kumin atang khan a awm leh ta aw. Tiang kha nia chu thil hriat reng turah chuan Pathian ina dar chungnunga a ngaihsak dan kha dar chungnunga chauh ni loin kan vai hian min ngaihsak a Catholic ina i hei ka ti hun darah pawh Amen khan ti thlap thlap mai a mut dawnah kan han tia A, Lalpa zanriah leh lamin an tih keini nih Eucharist kan dawn apiang a lawm te sawi nana ka thiun darah min ko leh awmna ah min hruai ang che kan han tih hi chu a ala hlawhtling dawn hian ka ring khawp a maw. Hetiang kaihhruaina tha tawngtaina te keimahni awn uat ni lo. Kohhraina min han siam sak te hi An kaihhruaina hi a him dam a ni tih te hi maw a pawm theih. Thiun darah chuan dar chung nu ang khan Rosary sawi thin fo te chu nu mar hian a kalsan dawn lo reng reng. A pui ngei ngei dawn. Kana khua chhungkua dil sak ang khan uain tha mi maw ngaihdamna kha kan chang mai dawn a ni. A ropui khawp. A ral tawh lo maw? Awle i nia i hun tawp lam kan hnaih tawh ang a. I khang a thusawi zawng zawng te kha a ngaihthlak nawm a, kan thinlungah vawng ila, zawm tum bawk ilangin a tawp nan eng nge Mizoram ah Catholic te hianin i lo thlirtu ten i eng nge ni i hei hi hria se ka duh tih emaw eng emaw thuchah duh te i nei em tawi te fel deuhin aw. Tawi tein a nih chuanin kan sawi anga maw ka ngaih pawimawh ber pakhat chu Chhungkaw tawngtaina hi a ni. Tawngtaina hian thil a ti thei a, Pathian thil tih theihna auh thlakna a ni a. Kan hriat theuh angin Tirhkoh Paula leh Sila lung in an tang a, zan laiah an tawngtai a, Pathian fakna hla an sa a, Pathian thil tih theihna ropui chu a lo thleng ta a maw? Tan in te lir nghing ang mai na nghawr nghing a, a foundation zawng zawng a che a, kawngkhar a main a hawng a, Anmahni kawl bun zawng zawng te main a inphel vek a tang vengtu in a hlau em em khawp in intha tum a pawl atin an chhan dam a maw? Tang vengtu nan inah hruai a ani kha kha tawngtaina rah khan chhan dam in a chhungte nen Chhandamna an tang vengtu pawh khan a chang ta nghal a. Kha kha example ah tawngtaina thil tih thei ziah han hmang ta ila maw? Chhungkua kan tawngtai hian a ropui khawp mai. Lal Isuan mi pahnih pathum ka hminga inkhawmna ah chuan ka tel zel ang tiin a tiam a, thu tiam a nia. Chuvan chhungkua kan tawngtai khan Lal Isua hawiin kan sitting room ah kan tawngtaina room ah khan Chhungkua kan awm ho alawm mawle. A ropui em alawm. Chu mai a ni lo a, Rosary kan sawi emaw, tawngtaina kan dil reng reng intention hrang hrang a kha Lal Isua'n promise a neih leh chu. Lei chungah mi pahnih an thil dil kawngah an thurual chuan ka pa vana mi tih sakin an awm ang tiin an tiam leh thlap a maw? Chu chu Mathai bung sawmpariat chang sawmpakua leh 20 thu kha a ni a maw? Tah khanin Khatiang Lal Isua thutiam a hova tawngtai chhungkua kan dilna pawh Pa Pathianin a rawn hlawhtlin tir dawn tia a tiam a ni a maw? A ropui em asin. Chuvangin heng laia kan han sawi, Zoram dung leh vangah kan hlah te an han sa a, Aw Zoram tho rawh mu rei suh, eirukna leh sual tinrengin a bawm che, Tihna kara kan awm lai hian chhungkua hi kan pawimawh ber. Pathian chhandamna atana a ruahman danah pawh a pawimawh ber. Bul intanna Kohhran te ber a nia. Kohhran te berah hian tawngtaina nen kan chhungkua kha Lal Isua ringla tichuan chhandamin amang nang leh chhungte nen tih hi a taka chang tura Keimahni chakna ni lo Pathian ina min puihna dil a kan tawngtai ngat ngat chuan maw min chhang dawn tih a tiam alawm. Kan chhungkua pawhin chhan dangin kan awm ang. Tina i sawi bi thanga te pawh kha Zaimawiin a thih dawn a mumang chu maw vanah vantirhkoh a hmu a, vantirhkoh thianghlim tak kha hetah a bula sister khan enteh sister khi vantirhkoh hi thianghlim ruk tia zu hrilh khan nangma siam alawm sister i hre na nge a ti a ni. Bithang kha kan tawngtai sakna avangin ngaihdamin a awm asin. A chiang khawp mai a Father Paris priest hnenah sual an puang a, tuna in Father hi maw? Father Francis-a hi mi thianghlim a nia, nangni chu inkhawm Mass te in ngaithla a Eucharist te in dawng a, Mahse, a thianghlim zawk. Mahni a lo kal a, a sual inchhir zia te, a hmelah te, a tawngah te ka hre vek a. Pathian phei chuan a hre chiang dawn lutuk a, mi thianghlim a nih kha mi thianghlim a ti. Chutiang chuan thil mak tak tak kha kan dawng teuh a thih lai khan maw? Van vana kan in atanga ri chho vung vung a Hallelujah ri zan hnih a thih pawh hre ngai lo Peter a bengchhet khan kan in atanga ri chhuak te kha lo hria maw? Zan hnih a thih pawh hre hauh lovin Bithanga kha i chutiang chuan tawngtai sakna a zarah khanin a tih khan kan hlim tlat mai a ni. Chuvangin tawngtaina chhungkuaina uar tak a nei a, kan chhungkua chhandama kan awmna tur mai bakah a hrang hrang kohhran tan te leh zurui mi tan te leh kawng hrang hrang intention neia kan dil reng chuan khang kha I khawi khawi a maw Pathian hmanrua hmangin, rawngbawltute hmangin, tawngtaina in ram tinah khan Pathian thu kan hril thei a ni. Kan chhungkaw chhandamna mai ni lovin, chhungkaw in chhungkaw tina nu leh pa te hnena ka thu chah duh chu, tunah hian Lal Isua'n Kraws pu chunga thusawi, Jerusalem fanu te umin ṭah suh u, nangmahni leh in fate tan ṭap zawk rawh u a tih kha Keimahni chhungkua min tihna angah hian nu leh pa te hian pawm theuh ila, ngaihdam dil ila, kan chhungkaw tinlohna theuhah khan tinlohna nei chhungkua vek kan ni. Chuvang chuan ngaihdam dil ila, kan chhungkua kan vai chhandama kan awm theih nan Lal Isua ringna tichuan chhandamin a mangmang leh chhungte nen tih hi a taka changtu chhungkua kan nih theihna tura kan chak lohna mi ti chak a, Paul leh Sila tawngtaina anga chakna min rawn thuam Pathian hnathawh kan chhungkua leh midang tana pawh a lo lan theih nan chhungkaw tawngtaina hi thlahthlam loh tur ka ti. Chu chu ka thuchah duh ber a ni. Chutianga min kan tih chuan kan hlawhchham dawn lo. Pathian thutiamah a kim tlat. Kan tawngtaina khan Lal Isua'n min haw a. Kan dil apiang kha Pa Pathianin a chhang dawn a ti bawk a, a tiam alawm. Chuvangin tawngtaina hian amaherawh chu sual nei chunga tawngtai hi engmah a ni lo. Pathian khawngaihna kan awm a ngai. Kan sual te hian Pathian nena kan inkarah tla zepin kan khawlohna hi maw a ti then che u tiin Isaiah chuan Bungsawmnga pakua chang hnihnaah khan fiah takin sual hian Pathian leh keimahni karah tla zepin min ti then daih. Chuvangin Pathian nena kan awm dun si loh chuan kan tawngtai kan tawngtai pawhin a dam khawngaih awm a tih lai ang lek kha kan nia maw? Amah kan awm lo a, kan tawngtaina kha chhan a tiam ngawt lo, amah kan awm loh tlat avangin. Chuvangin sual thupa chawi ziahna chang kohhran a hria a, Mass dawn apianga kan sual te misual nih inpawm ang u a tih te, chhungkua tawngtai dawn pawh hian misual ka ni Lalpa min ngaidam rawh tiin chhungkua te hianin han han zai hmasa te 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 ila a tha khawp mai. Chuvangin nu leh pa te hnenah chuan chhungkaw tawngtai tur kan chhungkaw tlin lohna laiah Lalpa ngaihdamna dil ila eh Lal Isua ringa chhandama kan awm vek theih nan a khawngaihna dilin tawngtaiin bang lovin hun hmang ila Kan Zoram thatna tur hian chhungkaw tin hi tawngtaiin hmai lang u tih hi ka chah duh ber zing ami a ni e. Awle, a ropui e. Eh, vawiin nia hei kan rawngbawltu kan Catechist hmasa te Pu James Romandinga kawmna tha tak kan nei a, ih anni hi an hnu a kohhran tan eh An zirtirna, Catholic zirtirna Mizoram chhung hmun tinah lo tlang aupuitu an ni a, an zarah an rah te vawiin thlengin an rah duhawm tak tak te Catholic Kohhran hian a telin a seng a ni tih te kha kan sawi lang duh a. Rawngbawltu nun chu a ropui zia tuna a rawn sawina zawng zawng atang khan kan hria ang a, chhungkuaah te, Kohhranah te, Lalpan malsawmna a lo vur nasat zia te eh khatiang khan eh chipchiar takin min rawn hrilh a, eh kan lawm em em a ni. Pu Mandinga chungah tunah kum sawmriat a ni tawh a ti chung pawh hianin ah pension nih pawh la phal loin a theih ang tawk tawkin rawngbawlin hmun tinah te a la kal a, eh amah a chakna petu taksa leh thlaraua chakna petu eh Lalpa in a veng zel ang a, rei tak min dampui turin duhsakna hlan a che. Ka lawm e. Kan lawm e. Hetiang a hun tha tak kan nei ka lawm tak zet a ni. Kan lawm e.